Zonet chhungkua te chibai vek ule football extra hun kan lo thleng leh ta hei tun tumah hianin Zar leh TP te nen kan rawn sawi ho dawn a ni a, hun engemaw chin kan rawn nei thei lova tun tang chuanin pangngai deuh te pawhin kan rawn kal chho leh thei dawn a ni. Sawi tain tun tumah hianin Mizoram Premier League chungchang te pawh a kimchang zawk te pawhin kan sawi thei turah han ngai ta ila an tih loh chinah khan Lawngtlai District ah te pawh khelh an ni a, chung te pawh chu a ngaihnawm chho viau mai tunah pawh tla tur kan han tiang chi te chu bakah chuanin play off khel phak an tih chi relegation play off tin semi final lut thei tur tunge lut anga tunge him ang tih chin te pawh sawi theih kha awm nual tawh dawn a ni. Chu bakah chuanin Europe football lam te pawh an hrut chho anga India team nizana an inkhel chungchang te pawh kan hrut zuai thei turah han ngai ta ila tha ang e. Sawi dang khan tun tumah chuan hmasa berah chuanin Mizorama football a inelna sang kan tih Mizoram Premier League season 12 na lam atang khan tan ta mai ila a record awm thei ang chi vel atang te pawh han tan ta ila thain kan hria zara lamah lut ta ila kuminah hian hei record siam thei kan han ting chi te pawh an awm nual niin kan hria Zomuana che tha khawp mai a, chu bakah chuanin top scorer ni thei tur han tiang chi te pawh hi in um a ngaihnawm chho khawp mai a, Amuana te pawh BVT player a che chhe miah lova tin Kiran Chhetri te pawh rawn khung thei ang reng viau va, Danmawi te pawh season Mizoram Premier League tir ami tawh khan la tha reng a dawng te te khan han tiang chi te pawh chulai chu kumin hi tia Mizo football tha kan tih kan hmu leh nual a hma mi te leh rawn tha chho kan tiang chi te pawh tin top scorer te tin record awm thei ang chi te pawh kha a sawi thei ang chin chin kha mi an sawi sak lo. Nge kumin MPL hi ngaihnawm khawp mai a, record bik khan sawi lang ta phawt ta ila. Zomuan atang han tan ta ila, Khawbel tlangval a ni a, Aizawl football thlapa khel tawh a hma pawhin Rinzual te awm laiin season thumna a ni nghe nghe a. Season hmasa pahniha MPL ah goal a khung miah lo a, amaherawhchu kumina a goal khung dan hi chu awiawm lo zawk a ni. Chutiang khawpa enge match hniah chauh goal a khung lo a, goal 13 a khung tawh a, chu chu MPL 4 a AFL Rinpuia Valpuia Aizawl FC tan a khel a hemi kum hian semi final leh final kha chu inhliam vangin a khel lo a, chumi tum chuan goal 13 a khung a ni. Chumi record chu a rawn nih rual der tawh a. Tunah hian league round ah match thum a nia, chuan Aizawl Football Club phei chuan match hnih semi final hi chiang tawh a, chu bakah chuan a final an lo thleng a nih phei chuan match ruk khelh tur la nei a, match ruk a goal khat khung hi Zomuan tan chuan a har tawh lo te pawn an lang a, Tuna form ang phei chuan. Tuna form ah phei chuan hei i goal 10 a khung khan box chhungah vek a khung a, penalty vawi khat mah tel lo a, amaherawhchu MLS an tum tum khan box pawn atang pawn lo pet goal thiam tih kha lang a, a chip lut te phei kha chu mawi khawp mai a chutiang chu nia. Amuan an rawn el viau a, Amuan a Saikam kawn striker a nia, Bethlehem veng thlang tlangval. Ani pawh ani chu hming nei sa deuh a ni. Inhliam vangin khup hliam vangin an chawl vang vang a, an zai zo a, a thaw rim rak an hmu a, chu chu a lawmawm lai chu nia. Chulaiah chuan ih eng nge niang Gte-a hetlama ih power fitness maw chutah anmahni kha tah khan eng nge tuna rinzual te nen an kal that an kal ta. A lawmawm lai chu player ten a theih tawp an chhuah hei khup hliam atangin a dam leh thei a ni tih lantirtu nih lai te pui a ropui ka tia. Goal kua khunga David-a an han la thar a chu chuan tlem chuan a indip deuh mai thei a, a goal khung belh ah khan Zomuana khan umm Salem veng tlangval ta chuan puitan te pawh khel tawh ta David-a chu. Chu chu Zomuana kha a han el pha lo deuh ang em tih lai te kha rilru chuan a awm ta. Chulai chu ani hi chu goal lin a inthlau tawh a nih chu. Amaherawh chu chu hat trick khan engkim kha ti danglam thei a, a inkhel leh hma round entin nan Lawngtlai ah khan Amuana khan chance vawi hnih thum vel kha chuan hlah lo se chuan Amuana hi sang zawk daih thei tho a ni. Chuvang chuan match hnih khat a thil danglam thei chu nia amaherawh chu tunah chuan Zomuan dinhmun chu tha a. Chuan record dang kan belh chak mai mai chu Aizawl Football Club. Aizawl Football Club hian hei goal khung tam ber record kha chu season liam ta khan an siam a, goal 44. Amaherawh chu kumin ah chuan phak ngaihna awm tawh loin kan hria a, goal 30 a nia. Amaherawh chu goal ven him kawngah hian goal ruk an chhuah a ni. Chu chu a tha thawkhat khawp mai a, record an len thei ta a ni. Goal an chhuah belh loh chuan MPL 7 leh MPL 9 ah khan chhinga veng khan goal sarih an chhuah a, goal khat. Goal an chhuah tawh miah loh chuan match thumah hian Aizawl Football Club hian record an siam dawn a ni. Amaherawh chu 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 a la har dawn a, record an siam theih lai tih kha kan rawn kan la sawi lang tel a. Chuan Lunglei Club SYS Football Club hi record tha lo lam chu nia ang a, amaherawh chu point khat chuan la hmu a ni. Point khat tih hian fight deuh deuh tum chu an nei a, chumi point khat chu ih point hmu hniam ber record a ni thung thei ta. Tah chuan Lunglei Football Club khan MPL 5 ah khan point li chauh an hmu ta. Chu chu match thumah hian. Point li hi khum thei ngem tih kha a ni ta. A la harsa dawn a chhan chu match 11 a point khat chauh hmu a, match thuma point li dang han hmuh leh kha chu harsa dawn a. Chuvang chuan record thar siamna chance an nei a ni. Amaherawhchu chu a chhe zawng a nia. Chuvang chuan kha chu siam loh dan kha an zawn ve ngai. A chhan chu heti zawng hian sawi ta ila, kum naupang an nia, an player an chhuak teuh a, chhan tha deuh deuh awm. Tunah hian chhan sawi dawn ta se chhan tha deuh deuh an nei a, ih ka hriatthiam pui lutuk mimal tak pawn. Amaherawhchu thlirna dangah thlir leh ta ila, Mizorama kan Academy nih that ber a ni. SYS hnuaia awm an nia, chu bakah chuan Aizawlah khel ta se Lunglei Football Club nen ang lo a, Lunglei Football Club chu Lunglei atangin rawn chhuk a, rawn zin thla a, kha tih laia football ah tlemin tunah hian a sang hret a, a local level bik a kha chu. Tunah chuan RG Stadium an thlen chilh a, RG Stadium khan ground a nia, training na hmun tha an nei a, chuvang chuan i eng nge nia system nghet khelh dan nghet a kha an ni tang chu kan beisei ni. A chhan chu i Mizoram ina kan hmathlir pakhat SYS kha a ni tlat mai a, awmzia chu Saidan ah under 14 an awm a, ni lamah under 17 an ti a, mahse under 17 ai chuan an upa ta tuna mi ho chu. Chulai ah chuan hei ai tha hi kan beisei a ni. Chuvang chuan record tha lo siam tur chuan SYS chu an relegate hi chu rinawm a, amaherawhchu relegate chu dah tha ila tunah chuan hei hi tum tak tak an tum ve ngai. Record siam lo tura theihtawp an chhuai ngai. Awle, TP lamah lut chho ve leh ta ila, top scorer tho kha ni leh ta se, a muana kan hria goal kuan ta, Zomuana tha khawp mai goal 13 in tawh ta, hat-trick vawi hnih siam tawh nia pui khawp mai a, chulai chu Danmawia te, Mpeka te, chu bak chuan Vincent-a te pawh goal ruk kha ni ve tho ta, chulai chu khelh hi la awm ve nual a, chulai chu top scorer hi enge a chiang chho deuh mai engem i ngaihdan? Ni zar a sawi ang khan Zomuana chu dinhmun chu tha mauh mai a, chhan chu goalie chu match thum hma bak league round ah phei chuan match thum atanga goalie a la fal ta chu a dinhmun chu tha viau a, thenkhat thlirna atang phei chuan a ni ang tih kha sawi thei tawh mai thei. Amaherawh chu a nih lohna lai kha awm ve chu Zomuana leh Amuana kha tun round 11 na hma chiah kha chuan goal khat chauh a nia margin kha chu goal sawm a nia Zomuana. Tichuan, Amona goal goal kual a ni ta. Goal khat chauhin a chung a ni. Amaherawh chu round khatah khan hat-trick a rawn siam tak avang khan goal in a fal ta hluai kha a nia. Chuvang chuan round thum dang lamah hian Amona khan chance a rawn hlah fo lo a, a rawn convert fo chuan a Zomuana hian goal khat emaw lek lek a lo belh si chuan Amona hian goal hnih theuhin maw rawn belh ta se, goal thum te hat-trick te rawn siam ve ta se, a chance a kha lo awm a ni. Tin, a ti ngaihnawm tur chu Aizawl FC leh Saikhamakawn FC la inhmachhawn dawn bawk lehnghal a, chung hun te chu tina top scorer race ah khan Amuna leh Zomuna kha inhnaih ta viau se, in leh thal mai thei dinhmunah tun aia hnai vai hian awm ta se la, a ti ngaihnawm leh zual match fixer thleng khan enge a league round hnuhnung ber thleng khan ti ngaihnawm zual thei kha a nia, chuvang chuanin Zomuna chu chance a tha mahse a la chiang lo a kei chuan ka ngai. Ale, nia Mizoram Premier League hian sawi tak ang khanin best player kan tih te, top scorer kan tih ang chi te pawh thlan a ni chho zel a, chulai chu best player ah han lut ve leh ta zuai ta ila a la hma deuh mai thei a, amaherawh chu lo sawi lawk ve hrim hrim kha ngaihdan te pawh awm ve thei a ni a, zar lam atang han tan leh ta ila season liam ta ah BD a top scorer a ni a, amaherawh chu season kal tluana tha ber kan tih kha chu TK a Nathan Kuma kha mi kha a ni ta tho a ni, chulai chu kumin bik ah hianin Zomuana hi goal khung teuh mahse best player nih theih loh chance kha a awm ti pawl te pawhin awm ve leh tho a tia public quiz kan ti ang chiang pawhin chulai chu nge kan ngaihdan? Ni teh reng mai best player chu hrang ve leh daih ni best player chu hrang a chhan chu thiam ber kha a nia chuvang chuan Zomuana hi top scorer ni thei a best player a ni thei ta chumi entirna chu Valpuia Valpui pawh top scorer nia best player a ni tho a khatiang deuh khan a thlan thei a amah tumah se option kha tam ta a ni. Chutah chuan tunge champion ang, tunge team a tawp thleng kai hruai ang tih kha. Chu chu champion thei team ah khan an zawng ta ila, Aizawl football club ah an en ta ila, Rohmingthanga, an defender, khel tha em em zel mai ni. Minute zawng zawng a khel ang deuh tho a ni, last ah khan an thlak ta inhliam deuh a. Chuti tih loh chuan a khel a rin rawl a ni ta. Chu chu Rohmingthanga an awm phawt a Aizawl football club ah chuan awm awm a, a thiam em em mai bawk a, awm awm a. Dinthar enge Dinthar tlangval hi Ball a thiam a, a ball khawi a mawi a, a tha bawk ta. Chu chu i Aizawl football club ah ringawt pawh khan Aizawl football club hi champion ta se kei chuan kha mite pathum kha harsa ka ti viau mai dawn a ni. Tun pawh thlang se kei chuan ka pawm mai dawn a. Chamari football club hi lo champion ta se a rawn a lo awm ve leh bawk ang a. Chu bakah chuan an chet that dan a zira tawp thlen dan hian a bul lampang chuan tan tha lo mahse Michael te in rawn kal fawr leh viau chuan chance in la nei mai lo maw tih te rilruah chuan an awm ta a. Amar chu tuna kal danah rih chuan a rawn ala an inhliam an chawl leh rih deuh si a, ani kha Aidei football a best player khan ta. Chulai chu i kha kha awm leh thei ta a ni. Chamari champion chuan Chamari lo champion ta se, chutah chuan kan belh duh chu Chamari hian i player thar tha services captain Christopher Kamei te pawh an la la lut dawn nia. Thangpui te pawh an la lut, an la lut fel tawh an la khel lo mai zawk ta. Chuvang chuan MPL hi en a chak awm a ni. Kham te khan rawn chet that viau khan anni kha chu best player chance kha chu a chhe viau tawh thung ka ti a. A chhan chu anni kha aw match khan khel tam tawh lo a, match khel apianga engemaw an rawn tih khan i engemaw chance chu awm mai thei. Amaherawh chu i nge niang i tunah lo chak pui vek se, Christopher Kamei vang khan lo chak vek ta se, chutia nih chuan Christopher Kamei kha rawn best player pawh se awm lo lutuk tihna chu ka la nei chuang lo. Amaherawh chu khami chance kha chu a chhe tawh ta a ni. A rawn a ten awm ta. Chuan Saikham kawn hi engin champion lo ngawt ang. Champion na chance an nei lo. Machhan chu vawi thum champion tawh coach Pu Lalsangzuara hmarin a enkawl a. Pu Sang an enkawl a, chuvang chuan champion thei an nia. Chumi nih chuan tunge Saikham kawnah chuan best player ni ang. Amuan hi top scorer ni ta lo chiah ta se Amuan hi ni thei em? Ran chhe tih lah khel tha ropui mai si a, chuan chutah an midfielder ah rem la la. Khatiang khan awm ta, chuan best goalkeeper kha chu dang leh deuh ta. Chuvang chuan best goalkeeper ang chiah pawh khan hei competition awm a, chuvang chuan goalkeeper hi chu best player ni tur khawp chuan kumin ah chuan an perform lo in kan hre deuh a. Chulai te chuan sawi lang ila chuan Dinthar, Dinthar pawh hi Dawngtei la che tha viau mai a, hei Jerry khan dam tha se a inhliam kha pawi ka til tuk a keifang tlangval kha a hmuhnawm a, striker a awm a, Dan Mawia lai an rawn sawn luiin a sir an han sawn a, mamawh na khan awm thei a, Mizoram team ah hei chu Mizoram kawr a hat dawn ngei e tih theih tur kha a ni tawh a ni. Amaherawhchu khup a hliam a khel thei ta lo ta. Chuvang chuan i Dinthari champion ta se RL Dan Mawi bawk te hi best player hmasa ber kha best player na hnung ber hi ni leh mai ngem tih ang deuh khan thil awm ve thei a ni. A chhan chu Dan Mawi hi minute zawng zawng chu khel lo. Amaherawhchu a goal khung zat te hi in thlir ta ila goal ruk tam a nia goal match khel atanga chhut phei chuan tha deuh a ni. Ama khel zat a minute zat atang phei chuan maw chuvang chuan dan mawi kha la effective tlat mai ni. Chuan MLS te in champion thei ngem an champion chuan mahse Remmuana hi hliam tlat mai a a khel thei dawn tawh lo te an ti ta chuan Freddy a tiang chi te kha an rawn champion tak si ah chuan tiang khan ta a pa khi chu i final semi final an luh loh chuan a harsa tawng a kanan te chu semi final luhna kawng hi a zim ta dawin kan hria. Khati chinah khan kan duh tawk ang e. Awle, nia, zar lamah han lut chho leh ta ila coach lampangah han lut chho ve leh ta ila coach sawi tang khan hei a season chawhnu ni chuan a inban tih vel hi a awm ve zauh zauh tawh a season liam ta pawh tunah pawh Kanan FC leh MLS FC lam hian coach an thlak a, coach an thlak an game hmasa berah chak lo chiang ti ta ila kan sawi sual lo turah han ngai ta ila chulai chu enge coach thlak kan han ting chi te pawh hi I ngaihdan tuna in thlak hian tifu ang nge tifu lo ang tih te pawh a zawh nawm thei nia. Umm kan han bik hi chu an thlak kha a ngaihna chen awm tawh chhan chu team kha buai ve ang reng tawh a. An thlak hma khan nge eng match khata point khat kha an pha tawh lo a. Chuvang chuan tun chuan match khata point khat ai tam kha ni hman a mahse a ni leh ta lo ta. Vawi hnih an draw a vawi khat an ta an point chu a tha leh ta chuang lo ta a ni match thuma point hnih a lo ni ta. Chu chu tunah hian Kanan hi Point kua chauh an la hmu ta a ni. Match thumah point hnih hmu ta. Coach thar Samson Rameng mawi hnuaiah Samson-a hian a rawn enkawl tan tir khan hei a harsatna em em chu MPL chu kumin chu SOS laka point hmuh hi chiang sa ni chuang miah lo a. Chu bakah chuan Kanan khan MLS kha RG Stadium a tum loin Lawngtlai an han tum ta a ni. Khami ringawt te kha kan chhutpui ve ngaiin kan hria a. Chu chuan enge nghawng kan tih chuan hei division-ah harsa tak tak hi chu a awm ta. Entir nan a inkhelh ṭuma MLS ah penalty an chawina ang kha. Penalty an chawina kha kei chuan Stephen-a kha handball ah ka ngai miah lo a ni replay aṭang chuan. A hmun situation aṭang khan referee khan hei chu a tisual ve deuh e hi a tih ang deuh ah kei chuan kan ngai a. Tisual palh thei nia mihring ah chuan amaherawhchu a tisual palh ah ka ngai. A tisual palh a, Lawngtlai boruak engtin Lawngtlai khan chutih rual chuan Kanan nena intum hmasak a, Lawngtlai player Ricky a maw Zomuana zawk kha. Zomuana red card hmuh te kha red card tur a ni lo e a, chu kan ti leh deuh a, khatiang deuh khan thil kha chu a awm tho, chutiang te te chuan a buaithlak ta. Amaherawh chu enge niang nizan lama inkhel a, Chamari laka 5-1 ngawt an chak lo te kha pawi ta em em mai ni. A chhan chu kha khan coach reputation thlengin a nghawng vein kan hria a, an goal chhuahna te tlemin keeper che sual ve deuh te awm em tih te chu rilruah chuan an awm a, mahse chuti chung chung chuan an khelh that laia goal an khung loh te leh goal an chhuah hnem lutuk kha pawi ta a ni. Tih lai kha first half a goal an chhuah tam lutuk te khatiang kha a ni ta. Chu chu a ni ta. Chuvang chuan tunah rih chuan coach an thlak hun kha chu fu a, mahse an coach thlak hian rah tha chu a thlen lo kan ti ang a, a number zawng chuan tunah rih chuan an coach thlak chuan rah tha a thlen lo a kan ngai deuh a. MLS bik ah hi chuan an target chu top four an ta a ni. Chak lo an nei tawh lo a, vawi thum an chak zawn a, vawi hnih an draw ta. Chumi zawh chuan coach hi an thlak ta. Eng nge chhan liang aw tih chu kei chuan zawhna chu ka la nei reng a. An coach hmasa khan pek an an enkawl ta, pu pek an an enkawl a, ani hi Lawngtlaiah chuan an hero kha a ni ta a. Amaherawh chu Khawi lai maw enge nen khawi lai maw khan fel lo deuh awm nge ni le pek a dam lo bawk a tunah chuan thaw ho na tha vek tho a pek hi la awm reng tho a manager in a awm ang a enge a in enkawl ang damdawiin atanga rawn chhuah chuan tuna coach Pu Laruat Liana Sailo Pu Tawi te ho nen an thawk ho leh dawn ta. Chu chu an match hmasa ber hi Pu Tawia van dawi ve na chu an match hmasa ber hi Aizawl Football Club nen an tan. Chuvang chuan Aizawl Football Club chu an hneh loh zing ami kha ni sa hrim hrim a, chuvang chuan hneh kha harsa dawn ta a ni. Chumi a harsatna takah chuan a rawn awm ve bawk a, chu chu an van dawina a nia, an chak lohna zat a hi Aizawl Football Club khan 4-1 a ni ta. 4-1, 4-1 a nih kha chuan a tam ve hret a. Amaherawh chu inkhel kha an thlir let leh ta ila. 2-0 a nih hnu a 2-1 a rawn nih hnu kha chuan shoot na chance khan nei ta a ni. Khalai kha chuan khawi emaw a awm. Chuan enge positive awm em kan tih chuan defending shape te khawi lai emaw chu dik a. Chutih rual chuan kan hriat tel tur chu remmuan a inhliam hi a pawi lutuk. Chuan keimah chuan mahse zawhna ka neih zawk chu ngati nge kan thil tlangval Freddy-a kha ani kha goal thum khung tawh maw? Goal thum khung tawh kha ngati nge a laia awm tih lai zawk khan Center forward ah khan striker ah khan awm ta chhan chu mahse chutih rual chuan ang goal khung chhun a kha Freddy-a laia awm avanga chhuak chu ni lo sia pressure a va pek that vang chu ni ta mahse a sira awm khan Freddy kha a hnawk sak deuh em tih te chu hei kan khawichhawn ve a ni chu amaherawhchu chu coach chuan a duh dana a rem kha a mawhphurhna a nia chutih rual chuan a duh dana rema an result a kha ama mawhphurhna a ni ta tunah rih chuan kan hmuh chinah chuan ih result tha chu lawm lo chuan tlai te kan belh lawk ang a an tum leh turah hian MLS hi an tum chu a fuh nge fuh lo chu top 4 an luh leh luh lo hi ni an target chu top 4 an ta ni top 4 luhna chance awm em tih chuan Saikham kawn len kan buk a ngai ta a chhan chu Saikham kawnah hian an thatna chu head to head point thum chuvang chuan vawi khat an chak a vawi khat an chak loh chuan round khatah he mite team pahnih hi a decide ta ni round khatin an lehthal thei ta ni chumi awmzia chu round 12 ah hian an lehthel thei nghal ta ni Saikham kawn hian Chamari an tum ang Chamari hi an chakna chance a sang hret zawk dawn ta ni Saikham kawn aiin a maw point an hlauhna chance a sang dawn ta ni Saikham kawnin point khat a hmu ta chutah tak chuan ani MLS hian SYS an tum dawn chu ngaihtuah ula Saimkhaw kawng khan point lo hloh ta se chuan MLS khan chak lo SYS khan hneh loh chuan pawi dawn nia SYS an hneh loh chuan coach an thlak kha fuh lo ni nghal tawp tawh za zain chuan chulai chu ni ta a dawt leh hian MLS hian din thar an tum dawn hei chu harang a Saikham kawn khan kanan an tum leh dawn ta ni alai kha chuan Saikham kawn khan point thum lo hmu leh ang ni ta se chuan a tawpah khan Saikham kawn hian Aizawl FC an tum dawn MLS hian Mizoram Police an tum ang. Chuvang chuan MLS chance hi a reality ah chuan a tak takah chuan Saikham kawnin I League club pahnih la tum dawn avang hian I League club pahnih ah hian hemi ah hian point thum hi hloh dawn ta a ni. A nge niang a lo berah ti ta ila point ruk an point kuan hmuh thap chuan result tha tak enge niang awi awm lo lampang zawk a ni ang a amar chu point kua chu hmu thei teh meuh mai mahse chutah tak chuan MLS hian point kuan hmuh ve an hmuh chuan kei chuan MLS hian point kuan hmuh chuan top 4 hi lut ang tih hi ka ring a ni MLS hian pawh mahse point kuan hmuh ang tih chu ka ring chiah chuang lo a chulai te chu a ai ai aw chance chu awm a ni tih lai kha chu chulai chu a ni ta chuvang chuan MLS hian chance a awm a khalai kha a la ngaihnawm lai chu ni ta a ni chutiang chiah chuan kanan hian tum leh tur hi Mizoram Police Saikhama kawn SYS an ta chuvang chuan hetlai chuan point ruk tal emaw point li tal emaw point nga khalai point thum ai tam an hmu ngei ngei tur a ni chumi an hmu lo a nih chuan kei chuan kawt chhan thlak hi a fu lo a ka ngai. Relegation kan luh hmain Zarai Lallu sawi hawng tho nangin a tun khan semi final vek hei sawi thuak thuak tawh bawk a chulai chu an sawi tlang lo lo mai la. Semi final lut tur hian tunge kan beisei deuh tunge semi final hi an ni hian lut se a boruak a lian deuh ang tiang zawng kumin season a hmunah te pawh i en nasa kumin season an khelh dan en hian tu tu hian nge semi final lut se kumin Mizoram Premier League hi ti hawt ang tih lai kha enge i ngaihdan? A boruak hot tur zawng chuan tuna pali awm ho chu hot chun nghal mai a chhan chu I League club chu an chiang tawh a ti khan Chamari hnih khat an rawn hmu ve tawh a helaiah hian MLS hian hnih khat an hmu ve ang em point sarih bul a ngai thei tawh lo ang chuvang chuan point sarih hi har tawh ang chuvang chuan Chamari chu eng emaw kha thleng dawn avangin an hnuai miah khan eng emaw thlen dawn vangin an qualify tawh a Chamari leh Aizawl FC chu qualify tawh dah tha ila chuan Dinthar football club hi a chiang deuh titih ta a ni sawmpakua a ni ta mahse point thum vel chuan hmu leh hram se chuan a him leh zual ang a, chu chu Dinthar hi chuan luh chho mai ngai chuan china ka sawi kha Saikham kawn hian head to head a MLS an hneh lo kha a pawi ta a ni. Chu chi chun lo se chuan tuna point thum ringawt pawh hian engtin tin emaw chuan luh theih dan kha a awm mai thei ta aw engmaw kha a him thei ta mahse round khatin a chin fel thei vang khan a him lo. Khalai khan a inbei dawn ta a ni MLS leh Saikham kawnah khan. Chuan chuta kan sawi kai duh lai chu Lawngtlaia final khel emaw semi final khel tur chu ni se chuan MLS tluk chu an awm lo. Amaherawhchu tun MPL a a pumpuia tantu nei tha ber chu Saikhamakawn an ni. Champion duh ber emaw chak chak ber pawh anmahni hi ni ta a ni. Chu chu Chamari te hian hetiang mipui hi nei lo chuan Chamari thleng pawh hian Saikhamakawn eng tum chu en a chak awm vek dawn. Chu bakah chuan i an player ah hian khaikhin mai la, khaikhin theih tak turin player an nei ve bawk. Player tha entir nan example ah chuan Iran Chhetri hi Chanmari in an sawm tho a, Saikhamakawn a pan zawk. Khatiang chi khan a awm ta. Hei chutiang chiah chuan Amuan hi Chanmari in an sawm tho a, Saikhamakawn a awm zawk. Kha kha awm ve tho a ni. Chuvang chuan khalai kha in thlau lo a, chuan goalkeeper ah pawh se Timoy a nge RS a, nikum a Chamari keeper ve ve, Timoy chu Chamari in an duh zawk a, mahse RS a kha Central Yma best player a nia, an inthlau lo a ni. Mizoram ah khan, Mizoram aiawh pawh an ta se tunge keeper zawk ang, a coach a zirin a danglam mai dawn ta a ni. Chuvang chuan team kha inthlau tak tak tawh chuang lo a, chulai chu chuvang chuan Saikhamkawn hi palina tan emaw pathumna tan emaw chuan an itum ta a ni. Chutiang chiah chuan Dinthar pawh, Dinthar pawh an scoot a tha. Chutih rual chuan MLS hian chance in la nei a. Chuan mak lutuk tak mai hian i Mizoram Police te hi an rawn tlang ang em tih lai te hi rilru chuan a amaherawh chu hei hi chu i ka ring tawh chiah lo a keimah chuan thil mak ania mahse ani chuan i relegation zone chhuah sana pangana parukna pangana parukna awm hi pangana awm tal hi chu a ngai a ni a chhan chu an hnung pahnih final lut khan nia Chuan semi final lu chu ka rawn sawi khan a fel in ka hria. Khami pali bakah khan MLS hian chance an nei a. Aw chance chuvang chuan Dinthar MLS Saikhamakawn a in el tur tak chu Saikhamakawn leh MLS chutah chuan ngate emaw phurtu kan tih chuan Saikhamakawn khan anmahni hi an lut lo ni chuan anmahni bawk hi an indem ang. Chu chu kan belh leh lan chhan duh chu MLS an hneh lo i head to head ah chu chu pakhatna a dawt leh chuan hei hi an tuar thei a pahnihna chuan Dinthar laka 2-0 hman hruai hnuah i an kham bek tir 2-0 khan Dinthar in an elpui hi hneh se chuan anmahni zawk hi tuna kan sawi a him tur zawk chu ni ta a ni Chuan chuan i hlauthawng takin an awm ang. Dinthar spot awm tur zawk kha in daih. Aw Dinthar chunga awm tur kha tunah chuan hnuai an awm zawk. Nia, kumin Saikhama Kawn FC hi han chip viau te pawh kha chak awm a tlap ang zawng a chhan chu goal hnih hman hruai hnuai hian in kham bek tir hi ching ang reng khawp mai a. Hman hruai thei a goal pawh an khung thei a tlar hnung lam goal an chhuah thei ang reng khawp mai chulai chu point thum an hlawh chhuah tur a ngaihah hianin hlawh chhuah loh leh khut hi ching a chungte pawh chu A tum dangah te pawh kan chip hman tur an ngai ta la sawi tur a tam deuh a, relegation lamah han lut chho leh ta ila TPM in han sawi sak ve thung la hei sawi tak angin SYSFC hi chu a engah pawh chuan se kan mang tha rinawm tawh a theih loh tluk ang a ni tawh a tunah chuanin play off khel phak chu tur ang zawng te pawhin sawi ta ila tunah hianin Kanan leh Mizoram Police FC hi an In el tawk viau ang em aw tih theih lai a nia, a chung kha chu zar rawn sawi ta ang khan semi beisei chin ang te pawh khan lan thei ang. Mizoram Police leh Kanan bikah hianin SOS pawh kha duh chuan han hmer tel tho ta la play off kha an awm thei ang em tih ang zawng te pawn chulai chu nge kan ngaihdan. Nia, Mizoram Police leh Kanan an dinhmun tho zara sawi ang khan anni pahnih hi engtin tin mawle Mizoram Police phei chu semi rawn chang ve thei kha chu an la ni reng ang em a, chu chan kha rinawm tawh lo a ni. An dinhmunah hi a tha lo ta em a, tunah hian Mizoram Police hian khel sawm pakhat an khel tawh a, point sawm chauh an la nei a, tichuan semi final spot table a palina an a hnuai ber a awm Saikhama kawn kha point 17 a ni ta a nia. Chuvang chuan point an point ang zawng khan an chhut a, point point sarih ke pawhin ta chuan league round ah match thum chauh awm tawh a, point sawm point kual a awm thei ta. Mizoram Police hian point 19 an nei thei a, Saikhama kawnin point 17 an la tang thei tih chu ti ngaihtuah mai chuan a lang thei a, mahse an khel en leh an an hma bak te han chhut hian khatiang khan a ding dawn lo tih hi chu ka sawi sang ngam tih ta ila kan sawi sual lo ang. Chutiang chu ni tlat avangin Mizoram Police tan hi chuan semi final chance hi chu awm tawh lo a, relegation lamah hian an relegate ka zing direct relegation bikah hi chuan SOS hi a chiangah kei pawn kan ngai a, point khat ania record an siam ngem siam lo angem tih zawk lai hi ania hi chuan a lian ta ber a, zar rawn sawi lai kha kan chin a rawn sawi lan zawkah kha kan sawi belh zawk duh chu SOS hi tian aia inkhel en thang vak lo chuan tian an van hniam bik ve an va nep bik ve tih te pawh kha awm thei mai thei a, tangkam mawi lo mai thei a, khatiang a ngaihdan nei pawh kan awm mai thei a, amaherawh chu a ni lo a ni tih lai kha chu kan hriat ve ngai a, entirnan an team captain Sawma te pawh an chan a, chuan Joela Chamari left back Sawma te kha an captain thin kha a nia, chuan Joela te An chan bawk a, tin RS-a te pawh player dang engemaw zat kha an chan teuh a ni. Ngura te, ta eng lo, Ricky-a te maw? Aw, Ricky te, Ngura te khan an tam lutuk a. Saikhamakawn right back Jonathan-a te. Umm, chuvang chuanin season hmasa ah MPL an debut season an khel a, tichuan tun hi a season hnihna a nia. Season hmasa an team leh tun season an team hi chu inthlau tak a ni. Tin, season hmasa an team a an player pawimawh kha tuna an khelna club tharah hian player pawimawh an tam lutuk. Chuvang chuan la hum ni phei se chuan tuna an dinhmun hi chu an awm teuh lo ang, hial an awm ang tih kha chu a rinthiam thei a. Chuvang chuanin tin SOS hnuaiah an awm a, anni chu hemi football club dang pangngai nen hi ang lo deuh a, zar rawn sawi ang khan football club dang chuan transfer han an kalpui dan te hi hei anni chu a in open huam mai thil hi a zalen ta, anni chuan a zalen lo lai kha a awm ve ta, academy chan an channa lai khan naupang rual an kum ngaihtuah phei chuan kei an khel en hian an puitling tihna lai ka nei thin a, chulai chu kan kum 30 chuang khel kha chu fuh hei an khel en vang vang hian tleirawl te te rawl thar te te tih tur ni si hi hemi top club lakah hian eng emaw chen chhun fai thei tlat zel a ni. Chu chu an an result tuna table an dinhmun chhe mahsela an khel en khan an quality a san zia kha a rawn lang ve thin a. Amaherawhchu football a nia minute sawmkaw chhung chuan tan mar te lo har a, khalai khan experience pawh an nei tlem ber an ni anga a player mal ang pawn chuvang chuan khalai zawng zawng eng nge rilru pun hmang mi player malah pawh mental ah pawh inpuitlin hleih lutuk kha a ni ve bawk a pakhatah chuan an elpui player dang te nen phei chuan chung zawng zawng khan sei tur tam tak a awm ang a duh tawk ta ila SOS lam hi chu tia point khat chauh an hmu kan tih piah lamah hian a chhanah kha a lian em a tha em mai a an nei dinhmun angah hian club dang an awm ve lo chu chu an danglam na anih vangin direct a relegate turah ngai mai ila ngaihthiamna chen eng emaw chen chu kei chuan kan nei zar ang khan hrethiam khawp a amaherawh chu point khat hi chu a tlem hret kum tluan a inzir Mumal taka inzir hetia kal chhoah hi chuan hmasawnna tur chu nei an hmuh thiam pawh ka ring a, chulai ki erawh chu a ki hran lo ni ta se la. Hetiang a nih chuan nakinah SOA nakinah SOS hnuaia eng nge inzirna hi tha tawk lo a min an ngaih chuan academy hlutna thleng khan future ah khan a ken theih vangin helai hi chu hotu lam atang pawhin tlema en nawn uluk zual en that leh deuh hlek hi A tha in ka hria system te pawh hi tun aia tlem a han her danglam hret te hi tul em aw tih lai te rilru chuan a awm a, chu chu kan sawi kai duh ni chu. Tichuan Mizoram Police leh Kanan bik a hi, Kanan hi hetia player en mai hi chuan hei chu experience pawh a nei tha pangai hian tih tur hian a awm ve a lo fur a nia mahse team ang an khelh chhuah chiah hian a dik lo thin deuh a, an nghet lo thin a, an nghet rei lo ti mai ang hei an han khelh hi minute sawmkaw chhung hian khelh that lai nei a an opponent te eng pawh ni sela Enge game han dominate lai te, chance han create that lai te a ni. Mahse, 90 minutes ah hian a tluan hian an consistent thei mi lo lai hi kei an ngheh tawh lo na niin ka hria a. Mizoram Police emaw Kanan emaw atang hi chuan play off hi chuan awm chiang tur chuan kan ngai hemi relegation play off. Chu chu a intum dawn, a dawtah hian a intum anga a fel vek mai te han ti la, la chiang chuang lo ang amaherawhchu a dawtah a intum hi chuan duak thei engemaw chen hi chu a la kiang ang. Le Zara Mizoram Premier League bik kan zawhna tawp ber ni tawh ta se A chhan chu kan sawi lo karah khan a tam ang reng si a sawi tur kha chu vang han chip rei deuh kha pawh han ni ta se tin Mizoram football khami lai kha han luh chilh thui deuh pawh kha tha ve hrim hrim bawk a a vang lai ni chho bawk a zara Mizoram police bik ah hi han sawi bik hin ngaiin ka hria chhan chu season hmasa hmasa leh han ti ta ila season 10 ah champion a season liam ta final an lut bawk a kumin ah an che chhe khawp mai a tawng mawi lo ni lo ta se Beisei an phak lo tak zet zet a ni. Chulai chu hei goal 20 pariat dawn an chhuah tawh a nia kumin season kal mek ah. Goal chhuah kawngah phei chuan chhuah tam ber te pawn ni hial a nia. Chulai chu enge an ni hi an mu tan deuh ti ta mai la kumin bik ti em em an rawn form loh chhan hi nge ni a hriat. A chhan tam tak a awm ang a, a dawtah hmasa berah chuan recruitment an lak chungchang hi nia. Recruitment hi tha thei ang ber pawh lo la reng ta se, an lak te khan training an neih dawn avangin MPL lai takah khan an an pan dawn tiin an tan. Awmzia chu kum hmasa lamah chuan tuna Chamarina an rinrawl an neih, Michael-a te, Kanan-in a rinrawl an neih, FL Lawkima te, khatiang ho kha an player pawimawh kha an ta. Chuan chu bakah chuan training lai Sakte te khatiang ho kha an lo ni bawk a. Khatiang ho kha an awm ta lo ta a ni. An naupang tha kha an awm ta lo ta, chuan anmahni ho kha an ta. Chuvang chuan kum hmasa nen khan an kim lo. Chu chu pakhatna phawt recruitment chu lo dah tha ta ila. Chuan Chuvang chuan an kim thei ta lo ta a ni. Chuan khatah khan i police ah khan police chu SOS ang hian ang leh ta chiah ta a ni. Hlawh a inpe ve thei tawh lo ta a ni. Civil mi an lak khan hlawh tam a kha inpe thei lo a. Chuvang chuan player lak han lak belhna tur kha an harsat leh phawt a ni. Chu chu pahnih ta a ni leh ta ang a. Chuan i tuna an dinhmun thlenpuitu hi kei police hi nge nen han sawisel chiam kha ka duh lo a. A chhan chu tuna an player te bawk hi Mizoram ti hming thatu chauh ni loin police ti hming thatu ni ta a ni. A chhan chu MPL ah hian an that vang lai tak chu MPL 1 a nia. Chutah chuan an champion thei lo a, amaherawhchu tuna mite ho hian an champion pui a ni. Chuvang chuan MPL ten an champion a, chuan an coach chu Lalbiaksanga, Pu Lalbiaksanga an ti a, Pu BS a lo ni ta a, BS a kawl nia. Chuan Pu BS a huin an champion a, MPL champion ringawt pawh kha record ropui tak an ta a ni. Chuan Aidei football pawh an champion thei lo vang vang hnu an champion bawk a. Chumi piah lamah chuan Aidei football hi MPL hma chiah khan an champion ta a ni, MPL tan hma chu chu 2012 ni chu chutah chuan an champion ta chuan tikhan an champion leh ta. Chuan a dawt leh ah chuan i police meet hi tun hma atangin Mizo player tha sawi ila police player deuh hlir an ni ta. Khatiang ho zawng zawng pawh khan an lo champion thei lo chu police meet an ta ni. Mizoram ah hian police meet hi an lo champion ngai miah lo a. Amaherawh chu Pu PS a ho te bawk hian an champion ta ni. Chuvang chuan an hnathawh ah hi kumin season khat avanga han sawi hnual vak kha kan tum lo a ni. Chuan a mahse a tawp hawk ah chuan an vanduaina chu khalai chhe te ah khan I a pawimawh hunah khan hei hotu hi nawm ta, hruaitu nawm ta, chu chu police ah chuan Pu BS-a chu a ni thei ta. Chumi Pu BS-a chu a mit a na leh ta. A mit a nat avangin a tir lamah an ho thei lo ta. Chu chuan nghawng lian tak kha nei lo thei lo ni team ah chuan result ah khan kha kha ni bawk ang a. Chuan chu chu bakah chuan hei mental hei entirnan chanchinbu te pawh kan lo ziak a chu chuan nghawng a nei maw ka tih lai ka nei a, an upa tawh tih ang kan ziah tam tak hian player ah hian nghawng a neiin kan hria. A chhan chu an upa tak tak emaw in ngai hi an ni deuh thin kan hria. Hei thil kha a thil a taka thleng miah lo kha a rawn thleng anmahni khan rawn ngai ve ta ringawt emaw tih ang deuh khan a awm ve in kan hria a. Chu chu a ni ve bawk a. Mahse ih kan bel duh lai chu police player hi chhut ula Eiffel Muanawma a ni ai goalkeeper tha an awm chuang hei nen Mizo ah. Thlang dawn te ila a tih that duh phawt chuan a ni ai tha an awm chuang lo. A hmun te ai tha hi defender ah tunge awm chuan. Bisen-a hi tih that duh chuan a rin tlak lutuk. Ruatpuia kum ala naupang ah la tha. Chuvang chuan hetah Rinzuala chu police defender dik tak ho kha tikhan an awm khawm vek a ni. Chu chu tlar hnung ringawt an ta a ni. Midfield ah nise BT leh MS ah an awm ta. Chuan chumi te pahnih ringawt pawh chu chumi Mizoram team a Pu Sanga ho a kan bak hruai chung pawh a kan rin rawl an ta a ni. Anmah rawn kal kan duh ngawih ngawih an ta a ni. Biaktei kan duh ngawih ngawih nia rawn kal thei ta lo a. Chu chu an la kawl tho bawk ta. Fakzuala hi chutiang tho a inhliam a rawn kal ve lo a. Valpuia hi Central Wing Republic Veng champion puitu kha la ni reng a ni. Central Wing chu a hma lawk khan mi ni. MS a ni se chi Chinga Venga i goal pawimawh khung chho char char a amah kha MS an tawp mai Chinga Veng a nih chuan chutiang chu nia. Chuvang chuan Malsawm Fela kha mi ho khan la ni tho tho chuan chuvang chuan hetiang tur hi chu ni chiah lo a ni. Semi final chase pha tur hi chu ni hrim hrim a ni. Chuvang chuan hetiang taka awm tur hi chu ni lo a, amaherawh chu chuan a tawp khawk ah chuan a nuih za thlak deuh mai thei a, mahse inkhel tan tir lamah nisa hnuaiah te an han khel a, a bul tanna ah entirnan an bul tanna ah dar 12 khel a Aizawl FC in han tum a, a tirah Aizawl FC hi Aidei football ah zing dar riat an khel bawk a, khatiang vel khan a ti chhe ve bawk a ni. Awmzia chu zing khami boruak kha a tir a that ho na. Bul tan fu hi pawimawh em em a, hei eng eng sap thu fing a bul tan tha chu chan ve zo lo tia. Bul an tan tha lo a chu chuan a chan ve kha chuan zo lo a, a bul an tan tha lo vangin a bul atangin an tan leh tih ang khan ta. Chuvang chuan an mahni khan an bul kha an tan rei lutuk a, bul tan tha tur khan an bei rei lutuk a, chulai te chu hun kha eng an start up chhung kha rei a. Tih kha kan sawi ta duh a ni chu chuan min zawh dawn tawh si lo a tawp nan ka sawi duh chu Lawngtlai chungah lawngthu sawi ngai a, kal zin ve ta lo a. Lawngtlai kha MPL hi tin an a tawpna ber ni vang ni loin a thlen hnung ber ni vang loin an review kan ngaithla a, Lunglei te, Champhaiah te tikhan hmun hrang hrangah khel an tawh ta, Kolasib-ah te, Serchhip-ah te. Lawngtlaiin an thleng tha ber an ti a, chu bakah inbuatsaihna a tha em em a, tan Bawrhsap te, tan Secretary Pu Joseph-a te, engkimah kha hei opening ang te kha a awm ta, naupang lam te kha hei video te khan kan hmu a, a lo hmuh nawm khawp mai a, chu bakah player thlenna te hei phone ah te pawh kan bia a, coach hrang hrang kan be kual a, ih an thlenna an lungawi thu te, training ground a that thu te, chuan mahni chu kan han chhut a, hei artificial turf hi an zat nge Aizawl a awm tih lah ka tih Mizoram ah an zat nge awm, Lawngtlai ringawt pawh sawn pathum a awm a, a lo tam khawp mai a, chuvang chuan training na hmun tha te an lo nei a, engkim a kha a lo tha a. Chuan enge a thil dang facilities ah chuan engemaw duh khawp loh lai chu sawi te chu nei a, amaherawh chu a tawp hawk ah chuan an fak khawp mai. Lawngtlai chungah a Mizoram football ang khan ka sawi tur chu kan ni miah lo amaherawh chu a Mizoram football ang khan khuta enge nen khutah pavilion ah te kan thutpui te ang zawng khan lo ni ta ila tah remchang ah lo la ila an lawm em em a ni te pawh han ti ta ila chulai chu kan belh duh a. Chuan artificial turf chungchang ah chuan Mizoram ah hian 24 vel emaw ni lo awm tawh a ni. A lo tam tawh khawp mai chuan siam lai mek nen chuan tikhan 30 dawn hi i a awm mai dawn ni tih lai te te kha han belh ta bawk ila. Ale, nia, Lawngtlai District lam an thleng tha khawp mai a nia, helaia a kal a crew ang zawng pawhin nuam an ti khawp mai an lo thleng thiam a, chubang an lo duat bawk a, tin player te an lo chawmchhai dan a tha em em a, tin. Lawngtlai District lam an Football Association pawn che tha ti ta ila kan sawi fuh ber ang chu. Chulai chu Lawngtlai District lam chunga lawmthu kan sawi tak miuh meuh a, chu bakah zar rawn sawi ta ang khanin opening ceremony nei a naupang lam tur te kha ti ro tih thut a ti kha ni lo tih chiang reng a, an zir nasa tih kha chiang a. Khami lai khan video, tuna kan sawi lai pawhin a video kha lang thei ta se. Nia, a lawmawm khawp mai a, khatiang a no tih kha kan beisei phak lo ni a niin takah chuanin kan zuk kal anga zuk khel tawp tura beisei lai khanin khatiang khawp khan in buatsaih than chungah football extra kal tlang te pawhin lawmthu kan sawi ni e. Awle khami bik kha kalsan ta ila India football ah lut ve leh zuai ta ila nizana India team in Singapore a in draw pui a, Singapore han tih hi chuanin India team tan chuan han hneh mai tura ngaihna chen te pawh a awm a, amaherawh chu hun tawp dawnah an defender che chuan zarah point khat an hlawh chhuak ti ta ila an ti kang a, Sandesh Jhingan experience tha ber red card te pawh an hmu a, point hnih chauh la ni India hi chulai chu Bangladesh te pawh an hmachhawn zui leh nghal dawn a, hemi ah hianin India team tan hianin chance a lo mem. Chance awm tawh lo ah han chhal ta mai ta ila chance hi chhe tawh ta, chuvang chuan pakhat chauh tling tur a nih bawk avang khan chance awm tawh lo ah ngai ta ila. Hemi Asia Cup hei kei a tactical kha mi lutuk a han luh kha chu ka tum lo chhan chu MPL kha kan sawi rei ta lutuk a, nitin a kan en thin an ta Premier League chu match zawng zawng hi kan en miah lo nia. Chuvang chuan hei a match ah pawh big match ho kha kan en chu ni mai a. Hetah chuan MPL chu match zawng zawng kan en hetah a match hetah nge niang a sira kan titi pui ni vang khan kan lo duh ang ta deuh ni pawn min lo hrethiam ta ula. Chuan hei khatah khan kan sawi chak lai chu ti zawng hian kan thlir ta daih ang a a inkhel a kha chuan pawh ni se a tira ih kan goal chhuahna lai kha chu ah eng nge niang Khalid a enkawl lo hle mai ka tia Jamshedpur-a player Mohamed Ubaisa khan a sira an marking an tisual chiang lutuk mai a an ball vawrh lut a khatiang an tih kha chu ah Khalid a enkawl lo hle mai tih lai hian ka rilru ah chuan an awm a, a dawt leh ah chuan ih enge Lianzual ten bul an tan phei chu lawmawm a, a pui a tel lo hi pawi ka ti em em a keimah mimal takin chuan a dawt leh ah chuan ah mamawh hun an awm chiah Valpui a rawn lut nghal that te kha a pawimawh zingah la tel pha a ni, a chhan chu sawm pakhat a tel phak hi chu har ta a, amaherawh chu ih Sandesh Jhingan an hnawt chhuak a a rawn lut ah khan ih khatiang pawimawh zing an tel pha a ni tih lai te khan ta. Chuan khami kha awmzia a tawpah chuan Rahim Ali, Rahim, hei Mizo football hi i hma kan sawn em em pakhat chu MFA kan fak duhna lai chu lai ki ah chuan Aidei football ah hian i enge hei tuna hi tlem hian kan tang tawk lo nge a tla hniam hret chu ka tia chhan chu tunah naupang junior an rawn kal ta a hma rawn kal enge ni AIFF Elite Academy rawn kal chuan Edmund te ho an ta tuna Rahim Ali te ho hi an rawn kal ta ni Aizawl ah chuan Aidei football an rawn khel a an champion phalo group stage ah khan min tlak kha le. Chutiang tho chu nia, amaherawhchu khatiang ho kha kan han hmu ta chuan India team ah striker a rawn ni ta a ni. Amaherawhchu chulai chuan ka rilru nat ve na lai chu Edmund-a te kha khawiah nge an awm? Edmund-a khan tang hret se, khawnge Liansanga a awm, khawi nge Tluanga, Bill-a nun Tluanga a awm, khawiah Rohmingthanga a awm? Khatiang ho kha rilru ah chuan an awm ta, khatia a awmpui ho kha khawi nge an awm ta? Tih lai te kha ka rilru ah chuan a rawn awm ta, chulai te chu kan sawi lam chak. Chuan a dawt leh chuan eng team hi nge, eng state hi nge an thawh hnem? Hei a ri thawh hnem. Hei kan rilru ah chuan Manipur leh Mizoram hi in el viau ah hian kan han inngai a. Hei el pawh ka in el a, pahnih kan thawh ve ve a. Chu awmzia chu Lianzuala maw? Lianzual leh keinin Valpuia te kan lo nei ta. Hei a ni takah chuan Manipur pawn pahnih. Punjab hi an lo thawh hnem ngei mai a, tun 23 an pasarih ngawt an rawn thawh a, hei Goa atang te pahnih. A bak hawi chu ka in ang khat deuh vek mai a ni, Kerala, Maharashtra tih te. Amaherawhchu West Bengal hian pakhat chauh an thawh a. Chulai te chu chuan an Chennai inah Tamil Nadu in Chennai in an lo nei a. Mahse player an thawh miah lo a. Hei khati zawng khan khati zawng kha chuan a chhuanawm lutuk pahnih kan thawh thei kha a pui kha tel thei ngat phei se chuan pathum te an thawi lang chuan i Punjab zawh khan thawh hnim kha kan ni deng a. Chulai chu kan sawi duahna chhan chu keimah thirna chi chuan hemi kan eng eng Mizoram football emaw district ang emaw kan technical committee te hian eng hi nge kan chance niang an goalkeeper han en la Punjab vek an nia. Chuan chutah pathum an nia, fit ruk an kai vek bawk a. Chulai chuan engtin nge fit ruk kai goalkeeper hi kan nei ang? Mizo player ah hian MSL han en ila basketball lam fit ruk kai khan awm thuau mai ni. Chuvang chuan fit ruk kai kan nei a, chuvang chuan fit ruk kai kha chuan India team ah chance a nei dawn ni tih lai te kha rilru ah chuan an awm ta. Chutih rual chuan ih player pate deuh tan chance a awm em han ti a, Lianzuala 5'6 a nia, 5'6 a nia, 5'7 ah lo inchhal pawh ni se, Chulai bawr velah chuan a awm ta. Chuvang chuan pate deuh pawn chance an nei a ni tih kha a chiang em em mai a ni. Chu bakah amah chauh ni loin hetah hian hei pate deuh hi an awm ve nual mai a ni. Khatiang deuh khan i a awm ta. Hei sawi teuh tur chu a awm a, amaherawh chu MPL ah khan kan kai kan tang rei lutuk a, khalai hian ka duh tawk ang a. Chulai chu a enge. Kan thlir dana kha enge Mizo player in chance a neihna tur, eng nge kan awm nghehna tur, India team a nghetin engtia kan awm thei ang tih te. Khalai kha eng coach pawh hian enkawl se chu pa chu rawn lang chhuak ang em tih laiah kha India team kha tawpah chuan tehfung pakhat kha a ni ta. Kan development tak tak, hma kan sawn tak tak em Pyramid ah hetah Reliance Football ah ih Reliance Football ah hetah entirnan pakhat kan belh tur chu Ramhlun South in anmahni league ah hei khatiang te te khan hmasawnna hi rawn pui dawn a nia, hmasawnna hi rawn pe dawn a nia. Chutiang te te kha kan rawn tih diat diat chuan a pyramid-a kha zum chhung a tawp a, India team a zum laiah khan mihring kan tam thei dawn ta a ni. Tunah chuan a mawngei chuan kan tam tawh a, a lawmawm em em chu grassroots khel zawng zawng maw ka sawi tui dawn tah khan kan tawp thut ang. Nia, sawi ta ang khanin veng chhung lik kan han ting chi teh, veng hrang hrang hian an nei chho ta, kan veng pawh an nei rei, an nei ve thin a amaherawhchu nei rei lutuk lo deuh a, tei rei chho deuh turah te pawh an ngai ta ila, hetiang atang hianin player tha kan han ting chi te an chher chhuak zel a, tin tuna kan footballer tam zawk a thenkhat phei chu tiang atanga rawn inzir chhuak tiang chi te pawh hi tam tak an awm a ni tih khan hre thar leh ta ila tha ang e. Awle khami bik kha kalsan ta ila English Premier League ah lut chho ta tak tak ila, City lam atangin tan ta ila, TP atangin bul tan ta thung ila, City lam hei season tirah an che tha tawk lo kan tih lai hianin tun hnaiah chuanin an rawn form chho ang reng khawp mai. Brentford kar liam ta kar tawpah 1-0 in an hneh a, chulai chu City team ah hi enge kan hmuh dan chiah kuminah hian champion tur ang hian kan dah thei ngem? Champion tur, champion thei chance nei tha zingah chuan kei chuan ka dah a, tak takah chuan season duh thusam an hmang mi lo a, mark chu tun hnai an khel en ila hma an sawn a tam tak hrang hrang kha sawi tur a awm a ni, sawi kim dawn phei chuan ki hrang hrang kil tin hrang khan a hrut thei ang a, chutih rual chuan paper hnuaia an vanglai ang tak erawh kha chu an la ni chiah lo va. Entina Tijjani Reijnders te quality leh paper hnuaia City vanglai kha mi English football an dominate nasat zual lai khalaia an player te quality an khelh dan hmang te tin a team ang pawha an system ah hi Pep hian a player neih mil hian a hem a her rem ve ta hret hret hian a hriat a. Tun season ah pawh khan an hmuh paper hnuaia kan hmuh than lutuk loh kan hmuh leh zeuh thin a chu tun season ah hian a tul chuan goal ven nat zual hi a hreh ta lo. Chu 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 paper ah hian a lang ta tlat ni. Mahse chu chu ngatinge Pep hian ngatinge khatiang khan system kha thlak a hreh tak loh kan tih chuan a tul anih chuan a hmang a, amaherawh chu a system pangngai chu attacking game kha mi smooth tak mawi tak kan hmuh thin kha a ni a, a tul anih chuan a defence thei lo lai kha engatinge chutiang thutlukna chu a nei tak kan tih chuan a player te mil khan a siam rem tih lai hi ka hmuh dan atanga kei ka pawm dan thlap a ni a, a chhan chu a hmaa chutina goal an chhuah pawh nawr ngar ngar goal thum a hma hruai pawh nawr ngar ngar Big match ah pawh huaisen taka tia ti ngar ngar ang kha thawk lai kha chuan an ni a. Mahse khatih hun laia an player te quality ang kha tuna an player tam tak quality hian a phak chiah lo. Chu chu ka hmuh dan a ni a. Tuna an player thar tam tak hi quality sang tak tak chu a ni a. Amaherawhchu chu tlem chuan tun aia City a City game a pek hnuaia fit leh zual tur hian hun chuan la mamawh hret in ka hria tam tak hi chu tam zawkah hi chu an player tharah hian. Chuvang chuanin chu chuan tlemin pek hnuaia City than hi ami Enge an indin thar leh vekna hian a ti muang ta hret pawhin kan hria a, chutih rual chuan a pawimawh Haaland a click fuh thin a, tihzat hi goal a khung tawh a, chuvang chuanin goal 18 a meni hi khung tawh leh tunah hian ram tan an phei chuan chutiang chu nia kum in bikah hian tun season bikah hian chuvang chuanin he striker tha hi a click fuh zel nih phei chuan City tan chuan nge maw champion lo lem ang le, nge champion an beisei lo lem ang le. An tlar hnung an tha a, keeper an tha a, tun dinhmunah khawvela goalkeeper tha ber thlang dawn ta ila mi tam tak chuan Donnarumma in kawh ka ring. United khan engvai nge an lak luh loh tih hi inchhir awm vang vang tur khawp hian a rawn che ro leh nghal a, chutiang khawp chuan a rawn khel tha a. Ederson-a khan sawi kal lawk ang a, City goalkeeper thin Ederson a quality kan hria a, Pep a hnuaia game build up ah tangkai a, hetah tlar hnung atangin ball an sem kual a, ball pe thiam em em a. Donnarumma chu khatiang kha thiam ve lo va ngai nia. Luis Enrique-na a thlauh thlak chhan pawh goal venah chuan a tha mahse system kan system ah hian a thar ka duh ni a tih avanga Donnarumma a thlauh thla nia. Goal venah chuan Luis Enrique pawn tha ti reng PSG manager in mahse a build up khami a game play a system ah khan ball pass leh tih kha a thiam tawk lo a ti tihna kha a ni ber mai a. Mahse khatiang system deuh tho hmang Pep khan a lal a duh tlat mai a. A result kan hmuh chu City tan goal tha takin a veng mek a ni. Chu chu a ni a, chuvang chuanin goalkeeper pawh an tha a, buaina Trafford a an ring zet a, buaina neuh neuh awm thin kha a reh ta daih a ni. Donnarumma awm hnu hian a inching fel phawt a ngaih theih a, tichuan tlar hnung chu an la tha pangngai viau a, midfield pawh an dik chho mek a, striker a dik sap thlup a, a fuah em em a Haaland. Chuvang chuan Haaland hi a inhliam lo a, tiang renga consistent a nih phei chuan City hi chu an fail leh viauin ka ring. Le zar lamah lut ve leh ta ila, transfer pawh hnai chho ve leh ta khawp mai chu lai zawng pawh chuan han sawi ta ila. City hi an squad hi chhah tawk lo tia sawi hi tam ang reng khawp mai a, chulai chu inlei belh an mamawh in hriat. Nia, transfer chu nia hei thla thum dawn chu la awm ve tho ve kan la tan deuh chauh tho a, an ni ang zawng phei chuan ni 82 vel hun a lo awm ang a transfer lak hnuai. Match hi Premier League match hi 14 vel a vai inel zawk inel zawk zawk kha lo awm a maw. Premier League match ah hian Premier League bik hi 12 a ni ang a, League Cup ah hian an chak chuan match ni awm ang a, FA Cup chu January khelh tur a awm lo a, chuan Champions League hi match li. Chuvang chuan anmahni hian match 17 emaw 18 emaw hi an la khel dawn ni transfer hmai. Chuan City transfer hi kan en chuan nikum lamah khan an thlir ta ila. Nikum lama kan thlir chuan January khan a inlei duh thawh khawp mai. A hma nipuiah khan an inlei tam lo a. Awmzia chu Savinho khan lak that chu ni mai a. Nipuia an lak ho zawng zawng belhkhawm a kha Khusanov tih te Victor Reis te chu an chhuak leh tho a. Omar Marmoush te maw khatiang ho Nico Gonzalez tunah pawh tangkai ta. Khatiang ho an lakna belhkhawm kha Maktaduai 200 bawr vel a ni daih mai a ni. Pound Maktaduai 200 bawr vel a tling daih mai a. Chuvang chuan an la hnem a, chuan i enge Club World Cup an han khel dawn ta a, ai engmah khan la ni chuang lo ni City kha an la insiam fuh thei chuang si lo a, Club World Cup an khel dawn a, kumina an transfer hi 180 ni leh daih mai a, chuvang chuan enge niang mahse goalkeeper pahnih te pawh an tel ta, chuvang chuan inhliam hin nei a, chu chuan rawn dam ang a, i transfer hi chu ngai lo turah ngai ta ila ria, tuna an game a nghet taka an khel hi pawimawh ta a ni. TP khan ka sawi duh tam tak a rawn sawi a, i a ka tawmpui a ni, an nghet chho leh tawh. Chu bakah chuan a hma city khan pha chuang lo, a hma city khan pha lo a, mahse an elpui te hian a hma an pha em. Arsenal upgrade kan la sawi dawn ta, chumi chuan lo tha viau a nih loh chuan City hian champion chance hi nei sang leh tawh viau mai. Liverpool pawn la awm tho. Hemte pathum hi champion kan sawi chuan kan sawi rik tur chu ni ta. Chumi zingah chuan City hian chance an nei tha ber e tihna lam ni loin Chumi zingah chuan an tel leh ta daih mai a ni. A tira tel lo kha. Manchester Derby an khelh hma khan City hi champion a sawi ri kha inthlahrun awm lek lek a. Kan sawi ri hram zel a. Amaherawhchu chu tun chuan a inthlahrun awm leh tawh lo. City leh Arsenal leh Liverpool hi chu champion han sawi ri kha in la inthlahrun miah lohna tur niin ka hria. TP lamah lut leh te leh United lamah han lut chho leh nghal ta mai la. Sunderland kai thar team an rawn hneh a, chulai chu fans tam tak phei chu status ah phei chuan tam leh tawh a ni an chak kha chuanin chulai chu enge United an insiam tha ti pawl te pawh an awm a, an insiam tha lo tehna tlak a tling lo ti pawl te pawh an awm a, chulai chu enge kan hmuh dan. An insiam thatna sawi dawn chuan kei ka ka hmuh len ber chu tlar hma nia. A bakah hi chuan insiam that a insiam tha nasa e tih hluai tur hi chu kei ka hmu lo. Chu chu tuna ka hmuh rih dan nia. An goalkeeper thar Lamens te pawh debut match an khel a, clean sheet chu an nei nghal pang a. Kha clean sheet khan rilru lamah a vuak dik chuan inrintawhna kha goalkeeper ah a tuh thei anga tiin Bayindir goal veng tam zawk a nia. Bayindir a clean sheet hlei thei lo karah Lamens an goal rawn veng rawn clean sheet nawlh khan a tha zawnga boruak a thlen ni chuan goalkeeper pahnih in enla tha khalai kha ih a siam thei dawn a, chu chu kha vawikhat clean sheet khan thil tha taka nghawng chhuah theih dan a awm tihna a ni chu. Amaherawhchu chu an tangkai pui zui lo chuan kha kha chu ral leh mai dawn chu nia, kha kha thil awm ve thei a ni bawk a. An tlar hma lam hi Bryan Mbeumo te Matheus Cunha te mimal ang pawh player hmuhnawm an nia, en man hla tak kha ni hrim hrim an ni hi. Mbeumo Brentford a hmuhnawm zia kan hmu thin a, Matheus Cunha Wolverhampton a kan hmu thin a, United ah hian an danglam chung vak in ka hre lo kei chuan. Matheus Cunha inhliam chhung pawh khan Bryan Mbeumo hmuhnawm zia kha a danglam chuang lo va, Cunha rawn dam leh a, ball a ken theih zia kan hria a, a fight, a fighting spirit tha zia te kan hmu a. Chulai chuan anni pahnih hian United attacking hi chu tih a rawn ti hmasawn, keimah lo thlirna atang chuan an ti hmasawn khawp mai a, an ti hmuhnawm zual bawk a. Amaherawh chu thil pakhat mamawh la neiin ka hria, Sesko hi tun ai hian tlemin hma chu la sawn a ngai. I goal chu khung a, goal hnih khung tawh a, Amar chu a goal khungna han en khan kha ai pui deuh hlek tur kha chu a ni. Nakinah chuan kha ai pui deuh hlek kha ka beisei a, chu chu kan hmu ngai a nih loh chuan Mbeumo te Cunha ten chance an rawn siam anga, anni anni ina chance siam chhuah ngai bawk, khung tum bawk renga awm ngai ai chuan anni atanga chhuak lo khung tu tur kha United hian an mamawh tawh chu chu Sesko hian a tih zat zat thei kha a tul a ni. Chutiang tura beisei pawh chu a ni a. An tlar lai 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 takah hi a chang chuan a la dik lo deuh em aw tih changin ka nei thin a. System hian bel lo nge a player quality hian a phak lo nge tih lai te pawh hi zawn a awm theiin ka hria a. Tin an tlar hnungah hi a fuh deuh chang hi a awm a, hemi game an khelh hian a hun thenkhatah hian amaherawh chu heti average an lak a an chawh rual hi chuan a la fuh chuang lo tih lai hi chu kei ka ngaihdan a ni a. Chuvang chuanin Tlar hma lam chu hmansawn a, a bakah hi chu hmansawn chiah lo chuan ka hria a. Tin, kha tun hmaiah Oliver Glasner khan a sawi a, Crystal Palace manager khan system hi kan sawi nasa lutuk a, system hi thil pawimawh a ni lo a ti a nih chuan. Chuan chuan ka player te hi eng ka player te hi eng nge an thatna, kan player te a quality awm hi eng hian nge phawk chhuak tha ber ang. Entir nan kei chuan 4-4-2 formation ka ngaina ber a, mahse Ka player neih mek hian 4-4-2 formation kha an that dan berah a phawk chhuak zo dawn lo nih chuan 4-3-3 te hman a ngai, 4-2-3-1 te hman a ngai. Chulai mental-a chu chumi leh ling chiah chuan Amorim hian tunah hian rilru pun hmang a nei a. Back three formation hi a player a squad nei sa hian an fit em tih kha ngaihtuah loin fit tir tumin a hmang lui ngar ngar ta a ni. Mahse chu Glasner te chuan an player neih mil khan formation kha a dang khan duang zawk a. Chu chumi ki ang lovah chuan a awm ta. Ngaihtuahna chu ti thui khawp mai a. Tunhaiah Ratcliffe-a'n Amorim hi kum thum tal chu manager tha a ni, finfiah nan hun pek a ngai tih te pawh a tan che te pawh an sawi a. Chuvang chuanin Amorim hian tuna a rilru pun hmang luh lut ang reng tak hi a ti fuh dawn nge dawn lo hi chu kan la hmu zel dawn a, tunah rih hi chuan a ti fuh rih lo, an thlen chinah rih hi chuan ka ti. Awle, United lamah han lut zui ta tai a zel ila, zar lamah lut ta ila, international break a ni a hei, a khawhar thlak dawn khawp mai a, Hmana chu zar te chu zanin zan lai pelah Germany te Luxembourg te tun a en peih chuanin khang chu tu hran a ni ta a. International break zawh lamah khan United hian Liverpool an hmachhawn zui dawn ta. Sunderland an game khel dan atang han en khanin a la hla deuh tho nangin hmairawh chu kha a inzawhna awm thei tur tho chu a ni ta. An insiam that zui theih kan beisei. Kha kha a hma mah mah ta a ni. Awmzia chu a hma mah mah. United hian hei chak te an nei tawh a, chu Sunderland an hneh a, Burnley an hneh ta, kai thar maw Chelsea kim lo an hneh bawk ta. Hei khati zawnga an thlir kha chuan a negative zawnga thlir chuan lawm lohna tur kha a lo awm tho a ni. Mahse Sunderland an khelh lah khan lawmna tur kha a awm ta. Chak hrim hrim chuan a lo awm a, chubakah dominate in inkhel khan thunun ve ta a ni. A hma kha chuan Sunderland kha kai thar han ti ro ro khan kai thar che tha ti zawng khan han thlir leh thei la. A hriat khan nuam lem a. United chunga awm ti te khan han thlir daih la. A boruak a thlir dang kha dang leh ta. Chuvang chuan khami khan hneh ta a ni inkhel thunun chungin. Chuan Sesko kha mi tlar hmaah khan kei tlar hma leh tlar hnuah khan khawi lai nge a fu a khawi nge fu lo zawk pawh ka la hre chiah lo a kei chu. A chhan chu TP sawisel te tak kha kei ka ka duh lai a nia i Sesko kha goal ho deuh deuh a khung te kha. Striker hi chu goal ho deuh deuh hi khung se ka duh a kei chu. A chhan chu awmna dik a awm tihna a nia. Position dik a awm. Tuna Sunderland laka goal khung kha ho deuh ang khan lang a mahse a ho miah lo tih lai kha khalai kha kan sawi lawk ang a awmzia chu space kha a awm a ball rawn kal a kha ball tlang tur kha Sesko khan ball tlang kha hisap a a va pan a ni a va pan satliah lo a amah rawn chang hnaitu defender kha a khalh a ke khai khalh bawk ta awmzia chu tam tak chuan pek goal dawn lo tihna a nia chu chu khalai ka sawina ki kha enge pawimawh goal tha hei Chu goal lo mai a tih pawh a khung kha a ngai ni kan tihna a ni khalai kha. Nia, a inchawhpawlh kha chu ngai. A chhan chu goal tha vek chu entir nan goal ropui khung thin kan han sawi chuan Dennis Bergkamp te sawi te goal ropui khung a mahse a goal khunga kha hei goal tam kha tam thei lo. Hei entir nan tuna MPL ah kan sawi zawh Zomuana te goal simple deuh te pui deuh te awm vek. Chuvang chuan a tam dawn chuan a simple ah khan a inrawlh a, a hmunah a hlawm a an luh ngai chu chu Sesko ah khan. Variety deuh hlek kha. Chuan hei ka la fak tawk duh lohna chhan chu kei chu entir nan Matheus Cunha te Bryan Mbeumo Sesko va sawiselna tur khan ni lo e ka tihna chhan chu anmahni hi an man a to vek a, an man a to a vek vang hian mawhphurhna hei entir nan sawisel bik duh loin pet goal hi an chak lutuk thin a, insiam tawn laiah hian chulai chuan chuvang chuan kei chu an attacking a hi khalai te kha hei team kha la awm loin ka hria a, entir nan an sawi thin chu Robin van Persie luh khan Sir Alex Ferguson an Van Persie hi in pass tur a ni ti ta, an pass ta reng ta a ni. Rooney te ho zawng zawng in pass vek mai ania goal ropui deuh deuh te kan hmu a, Van Persie kha khami pass tlak khan awm bawk ta a ni. Pet goal vek an tum hi chuan a harsa ta a ni. PSG kan sawi laia Neymar te Messi te a chhan chu i eng nge eng a changtupa hi pathum pali hi awm thei lo, pakhat hi awm a ngai. Tunah chuan Real Madrid ah chuan Mbappe ni leh tawh mai a. Khatiang deuh khan Sesko hi superstar a nih chuan Sesko hi superstar se. Mbeumo te khami kha chuan Matheus Cunha te chu a puitu rawn ni ta se. A zia deuh ang a, amah star vek an tum chuan khalai kha a la inkawk khalh deuh a, a la fuh lo lai awm ah khan kei chuan ka la mawhpuh deuh a ni. Ka la ngai deuh a ni. Chuan midfield hei enge a lawmawm lai tur chu United tantu te tan chuan Mason Mount hi hei a la kum a la naupang a, hei ai hi tha hian la khel thei anga tih lai hi rilru ah chuan ka nei a, an a tunge nen player thar ni tawh si lo ah chuan tih lai kha a nia. Chuan hei Bruno position lai vel te hi sawi nasa lo awm ta. Chu chu. Casemiro te khalai velah hian khawi lai maw hian fuh tawk lo chu awm ta a ni Ugarte tih velah hian chulai chuan tih dik thei ngem tih te wing back ah te a ni teh a. Chuan goalkeeper kha khalai defence te pawh hi an lawmna tur chu eng nge niang tun an hnung berah chuan clean sheet khan nei ve ta tlat mai a i rawn sawi ang chiah khan chuvang chuan tlar hnung tan pawh positive chu a awm ta. Lemens hi eng chiah tha nge tih lai kha hei tuna i rawn sawina ki kha mi tam tak sawi dan tur tho a ni. A chhan chu ih entir nan Donnarumma lu kha chuan Trafford-a khan first keeper turin City kha zawm a ni ber a, Ederson khan knock out ve a ni. Amaherawhchu chu Donnarumma rawn luh chuan thla pawh tling lo ah thla pawh tling lo ah first keeper thar an rawn nei ta der mai a ni. Chu chu Donnarumma a ni ta. Chiang em em mai a ni. Donnarumma Donnarumma pawh i khat a khel a, United nen a rawn khel a, a khel char char tawh dawn tih kha chiang mai a, an hahchawlh tir lo a, League Cup te ania khawi emaw hahchawlh tir an duh nih loh chuan Donnarumma hi khel dawn a bakah zawng chuan i ti khan ngaihtuahna kha buai lo. Amaherawh chu Bayern Bayern Dira kha knock out hlei thei lo la men sain tih nge luh dawn tih kha United tantute zawhna khan ta chuan tuna rawn lut a, a clean sheet ta a ni. Chu chu amaherawh chu i United hian keeper tha khan lo hmu lo rei tawn tia an sawi dan chuan hei Twitter te tiang a comment ah te tiang hemi expert a hmuna en tu ten an sawi chu ball a man hlek pawh khan au dur dur mai an ti ball satliah pawh khan hei ball satliah amaherawh chu high catch ang chi sang ang kha vawi hnih kha a nei ta. Hei khatiang khan engemaw khan lawmna tur kha United lawmna kha a awm hma hrim hrim. Chu chu Liverpool hi an dawn ta a ni. Donnarumma kha City United lakah enge tunge a nih rawn lantir a. Lemens-a hian a first dawn a chi ti mai ang. Ka tawng sual thei tho amaherawh chu ih tia a probability ah chuan tia en ah chuan a first loh chuan a dik thei tawh lo. Lemens hi rawn lut ang a, Liverpool ah hian tunge ni ni ang. Chuan Lemens-a khi khitah a confidence tuna entir nan heta zero atanga 70 vela chho hi 90 vela chho theihna tur chu Liverpool ah hi ta a ni. Liverpool kha ni nghal se chuan chutiangah chuan 90 vel a awm nghal thei ang a, mahse Sunderland an tlat a ni. Chu chu Lemens-a china min zawhna chiah kha Liverpool hi eng nge tih ah chuan Liverpool hi engkim United fihna tur a ni. Sesko hi tunge nih fihna tur? Diego Forlan-a'n Liverpool laka a khung a, kum sawm hnuah nge chumi a rawn let leh pawhin Old Trafford-ah a hming an la an la an la sa rual a ni. A inkhel en tura rawn kal khan Forlan-a hla khan la sa ta a ni. Chuvang chuan Liverpool laka goal khung kha thil sa tih an lo United player tan. Chuvang a inhal zia chu sawi a hun ta lo ta, kan hman ta lo ta. Chuvang chuan hemi huna che tha kha a pawimawh dawn a. Chuvang chuan heta an kuah chuan Amorim a chungchanga ngaihdan nghet tak a nei te khami phena club neitute an lo tan tlat na lai kha a dik leh dik lo ten kan hmu dawn ta. November a an ban chuan a banna pawisa a tlem dawn tih te khatiang te kha a lo awm leh zel a, amaherawh chu a tawng hnuhnung ber atanga thlir kha chuan an ban dawn lo tih kha chiang a ni. Ratcliffe an khami tawngkam a hmang a, chu bakah pound mak te duai zahnih chuang an pe a, chuvang chuan player lei nan chuvang chuan an ban dawn rih lo a ni. Chuvang chuan United tantute chuan Amorim a ban a, ban tawh se aw tia an ban leh ban lo a, va check va check kha hun tawh lo. An result a tha em tih kha an tawh e, an ban dawn rih chuang lo tih kha chiang phawt mai se a tha in ka hria. Ale, nia sawi ta ang khanin ban mai se tia hetlai a lo sawi ang ngawt kha ni ve lo a, contract in ziak vek a, chhan chu tunah pawhin han ban duh ngawt ta se sum compensation an pek tur kha tam thin si a, chungte pawh chu club ho te pawh hianin an ngaihven ve reng a ni tih khan hre thai rawk ta ila, kumin an zawh kha chuanin compensation pek tur ang chi te pawh kha tlem ve thei a, tin chu bak zar rawn sawi ang khanin tian chhan viau pawh hianin result that loh chuan ban thut kha awm ve thei tho va, amaherawh chu tun dinhmuna News thar ber chuan Ratcliffe a sawi ang kha chuanin engangin result nei tha tawk lo pawh se hun hi chuan la pek tho a rinawm a, kumin season bik ah hi chu engang pawh chuan ni ta se a chhe lu lai lutuk te ni lo chuanin an chhawr zui turah te pawh ngaih a ni tih kha han hre thar ta ila tha nge. Arsenal ah lut chho ve leh ta ila, zar ṭan ṭan ve leh thung ta ila, Arsenal team West Ham United si hnih fai an hneh a, Liverpool kha chu kan la lut dawn tho a, amaherawh chu Liverpool chak loh an lo hmang tangkai a hmahruaitu ni ta. Kuminah hianin hei Carragher phei chuan nizana sawi khanin Arsenal team hi nghet ber a line tinah an champion kum te pawh ni ve thei tawh awm e te pawh an ti nia. Chulai chu nge kan ngaihdan Arsenal team hi tum dang ang bawk hian an teuh leh nge kumin hi kan beisei tawh le. An champion lo chuan an teuh chu ni mai a, amaherawh chu keimah mimalah chuan ka rin ber tum a ni. Ka rin ber tum, nikum ai khan ka ring tawh zawk. Nikum khan ka ring viau a, a chhan chu City kha ka la ring zawk a. Amaherawh chu khami ka rin phenah khan a pathumna zawk Liverpool khan rawn zuang lut ta daih mai a, chu chu thil awm thei kha ni tlat mai a ni. Chutah chuan kan hriat tur chu international break hma zawng khan ih enge super computer in a chhut dan chuan te an ti a tikhan enge research in an tih dan chuan an ti Liverpool kha champion tur an rin ber chu ni tlat mai a ni. Chuan tunah chuan chhut che chuan Arsenal hi an leh tawh dawn. A chhan chu chu engtin nge niang thla khat vel lekah khan a champion tur rin te pawh kha a danglam a danglam thei a, amaherawhchu hei chu chiang chu Arsenal hian fixture a tha, kumin an fixture a tha a, chu chu an insawh nghet a, midang hi an talbuai nih chuan pressure nei lutuk loin nikum anga Liverpool anga van nei fuh deuh khan an kal thei ta a ni. Tunah hian a harsa khan pal tlang ta a, hei an an thil tih that em em chu Arsenal chu entirna anmahni hrim hrimah hian an chhut thei la, Newcastle away an hneh te kha tha a nia, an elpui tak tak City kha an home ah khan an va draw leh hra a nia an mahni home chhun ta an draw leh hram te kha tha lutuk a ni, tha tak hin tawp mai chumi piah lamah chuan an draw tak ah ro ro chuan ti ta ila City na kha eng lo rawn sawi tak Trippier rawn sawi tak defend eng nge niang goal ven him hnan thawh tawp kha kan han hmu ta a nia chu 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 chuan awm Arsenal that zia kha a rawn nem nghet na tu chu ni ve leh bawk ta a ni chuan Nottingham Forest an sawp te Liverpool an chak lo kha chu kha khan an chak lo chu ni mai a chuan Arsenal in Leeds an han sawp te khan ta bawk ta chuvang chuan United away an khel that lo chumah point champion zia kan tih ang chi kha a tirah kan han hmu bawk ta chuan kan hmuh taka chu champion thei kan ring em tih chuan ih kan ring ta khawp mai ni kan rin san ber kha ni ta ni a pathum zingah chuan club pathum ka keimah rin ho ah kha chuan chuan enge chhan kan han tih chuan a hmasa berah chuan champion tur chuan enge ngai defending tha an defending a tha em tha teh reng mai a chhan chu goal thum chiah an la chhuah chuan vawiin clean sheet tawh chuan David Raya kha chu clean sheet ngah ber a ni leh ta phawt mai ni chuan khami ni lo khan ni leh enge the back line kha han ngah en leh ta ila an back line ah pawhin an check ta ila William Saliba leh Gabriel te hi an combination hi a tha em em mai ni chu bakah chuan hei a sir lamah pawh ni ta se Timber leh Calafiori hi la fuh hi kan ti em em khawp a Euro atanga he enge nen hetianga entia season liam ta pawh kan ta se tianga rawn survive nghal mai hi ka ring lo a a nung nghal that mai ni hemi an back line hi a thal tuk a chuvang chuan chumi ringawt pawh chu champion pui tham a ni thei a amaherawhchu kha kha la tawk lo thei a midfield an ta ni Midfield an ti fuh em em ka tih chu kei chu Eze thiam titu ka nia. Transfer tawp nia Eze an la la lut thei lai te te kha a pui ka tia. Chu bakah Tottenham a zawm mai tur an han chhuh sak te khan a ti pui leh zual ta a ni. Kha khan Arsenal hian champion an duh tak tak a, Arteta hian hlo a nei bik lo e. Awmzia chu a hma kan sawi tawh kha. Arsenal hi an chak lo englo chuan an banna chance chu sum kha hmang ngam tlat mai a ni. Chutiang chuan ta chuan Chutah attacking ah chuan chu midfield kha an nei tawh ta, chuan hei Victor Gyökeres te striker an lo nei ta, style hrang an khel thei, Havertz a la dam leh dawn a, chutiang te te chu a lo awm bawk a, chuan Saka hi a pawimawh chho ve leh dawn a, hei i option kha a hmai khan an ngah tawh ta a ni. Chuan khata midfield a a la ti chak tu pahnih kha hei an hnung ber pawh hian Rice an goal an score ta, chuan Zubimendi an nei bawk ta, hei An ni hi an squad hi a van chhah em em han tih tur ang kha a ni ve ta a ni. Hei lut tur khan awm mai zel ta, lut tur khan awm chuan Rice te bench te lawm thei nia tawrh. Chuan eng nge ni ang a pawimawh leh bawk chu set piece hei hian thiam leh na kuminah an goal khung ho a goal sarih hi set piece atanga lut a nia. Chu chu a sang ber a ni bawk ta set piece atanga lut a. Chuvang chuan hei chi hrang hrang khan an thlir ta ila Arsenal a kha ih an tha a ni. Chuan a tactical lam ni se Arteta chu A hma tang pawh tactical rawn uar, mahse a player neihna tlin tawk lo ang chi kha a awm ta. Kuminah chuan khatiang kha kan rinhlelhna tam tak kha a rawn bo ta hret hret a, a rawn bo ta hret hret a, a bo kim tep chu ni mai a ni. Mahse a tawpah chuan champion thin Pep Guardiola leh City an la awm khan tlem chuan a ti buai a, history nei tha tak Liverpool champion zo hlim an la awm khan rilru kha la ti buai a. Chutiang tih loah chuan hemi chhan hrang hrangah chuan anni hi champion chan sang ber chu ni. Lo khawp mai a, TP lamah lut chho ve leh ta ila, zar khan rawn sawi nual tawh a, engmah lamah lut chho ve leh ta ila, Mikel Arteta hi hei sawi tangin Arsenal a zawm hnuah sum a hmang hnem khawp mai, billion chuang fe chu a khuh ral tawh ti ta ila, khuh ral ti ila ṭawng mawi lo nia nga, player lak luhna an hmang tawh ti ta ila, player ṭha tak tak chu lak luhna chuan a hmang tawh a ni a, tuna tih chin hi ṭha tawkin kan hria em, chubakah chuanin kumin season ah hianin champion lo ta se van tawh mai ngem. A squad din en ila season tin maiin hma an sawn tih theih tur a awm zel a, tuna an squad phei chu Zara sawi ang khan kil tin maiah position tin maiah hian a bul tantu mai ni lo, a bench lam lo lumtu thlengin an tha em em vek mai a, a ngheh pawh an nghet a. Tin, Mikel Arteta fak awm deuhna ni ka hriat chu player a lak luh hi hman thiam lo em em han tih tur, han flop pui em em tih tur hi an tam tlat lo. Ama duh dan, a khelh tir dan style hi a bel tir thei zel lai hi helai hi a fak awm ka ti a. Tin, amah pawh atanga ka ngaihtuah a, Premier League ah emaw Champions League emaw Champions ah chuan a mittui hi tla ngei tur a ni. A chhan chu chumi phu khawp chuan a thawk rim a ni. Hemi enge kan en thin tho in ka ring a social media lamah te pawh. Bulb hmanga a zirtirna te chi hrang a tam lutuk a ni. Heng zawng zawng ang ngaihtuah phei hi chuan malsawm tlak tak tak hian a thawk rim tih theih khawp hi a ni a, a thawk rim a, a bei nasa a, a duh pawh a thlang nasa a, sum pawh a hmang tam a sawi ang khan billion a kai tawh a, amaherawhchu an duh ber a hmawr bawkna tha la nei lo a, major major trophy Premier League te Champions League an tih bik deuh te hi chung zingah chuan an la chawi lo chu a ni a. Sani 14 December thla Mikel Arteta Arsenal enkawl a rei ve deuh nia Sani 14 December a nih chuan tunah Sani 25 December rawn kai thep a, October a ni tawh a. Tichuan FA Cup pakhat a chawipui a. Sani 14 khan John chuan nupui nei se chuan. Tunah chuan school a kal tawh dawn tih a ni. Aw, chutiang vel chu Mikel Arteta era kha a ni tawh a ni Arsenal ah hian. FA Cup pakhat a chawipui a, Community Shield pahnih a chawipui a. A bak kha a chawipui tlat lo. Premier League erawh season thuma zawnin pahnihna tir a ni ta a. Mi hian an han troll an troll a, khawvel hian social media te pawh pahnihna deuh channel te pawh an ti a, tawngkam hemi mawi lo deuhah chuan amaherawh chu hemi phenah hian an hmasawnna hi chu a ropui thlawt tih hi kei ka hmuh dan a ni a. Mahse chutiang a ni chung chuan kum inah hian champion ngem tih min zawhna lai khan kan lut a, kum inah hian champion ngem tih lai hi an champion chu rinawm a, mahse Champion lo thei a ni a, 100% a chiang lo va. Tin, predict dawn ta ila tun dinhmunah an form ah atanga teh phei chu Arsenal hi pakhatna kan dah furin ka ring. A chhan chu an nghet kar kar a sawi kha ka tawngpui zawng tak a nia. Ka tawngpuina lai bera chu tun season Premier League a team nghet ber, system bel ber, enge position tinah pawh nghet tha ber, mar tha ber chu chu ka hmuh dan a nia tuna Arsenal hi. Tuna an khelh tawh chinah a nih chu. Chuvang chuan an champion, champion tur hi tian lei chi dah thla ta ila. Tunah hian ka dahna tur chu number one ah tunah tak hi chuan ka dah ka ring. Chu chu a ni a, amaherawh chu October chauh la ni a, November, December, January, February a la kal teuh dawn season chan ve pawh an la hmang lo va, chuvang chuanin chumi Premier League season karah chuan Champions League a rawn awm ang a, Carabao Cup a ni ang a, FA Cup level a sang tir tir ang a, khang zawng zawng karah khan an squad chhah hi hmang tangkai thei mahsela squad chhah karah khan man management Arteta a tihfuh ve tho ngai. Chulai karah chuan Arteta hi pakhat sel duhna sel duhna ka la neih hram lai a awm a, Liverpool an hmachhawn tum kha kan en vang vang khan ka rilru awm chu engvang nge Mikel Arteta khian khi aina zawka a nawr ngam lo aw tih lai kha Liverpool khan khel tha ve tho a, an khel kha khami ah khan a nghet tawk ve tho a, mahse Arteta kha tlemin a inveng nasa em aw tih lai kha ka rilru chuan a awm a, chumi ka sawi kai duhna chhan chu Arteta hian Tlemin eng nge han nawr zeuh a, ti thei mai ang tih theih turah hian tlem a han ip deuh chang dawih rilru hi la nei ve leh hret thin em aw tih lai hi fimkhur lutuk avangin chu lai chu nei ve leh hret thin em aw tih hi a game thenkhatah hian ka hmu leh zeuh thin a, tam chu ni miah lo a. Liverpool game a han entir nan khan sawi ni chu Anfield a nia a harsa bawk a, tun season ah hian an champion lo nih chuan ti hian sawi ta ila chutiang zawng zawng kha ngaihtuahna phenah chuan tun season ah hian Arsenal hi Mikel Arteta hian Premier League ah emaw Champions League ah emaw pakhat zawk zawk tal a champion pui lo nih chuan Arsenal hotu ni ta ila manager thlak a hun nem aw tih lai hi ka rilru awm tur chu a nia. Hmasawn a team tha tak team ngel nghet tak chu a din a, mahse a hlawhtling hetiang chung pawh a la hlawhtling lo a nih chuan ih no mawi chawi lo no mawi chawi hlei thei lo manager tha si kan tih ang chi mi a ni em aw tih lai hi ngaihtuahna chuan awm theiin ka ring a. Amaherawhchu ban ai chuan ban lo te pawh la fuh tho mai thei Arsenal tan chuan manager dang an ni la, Arteta hmun ruak nawh khat a champion nghal ang han tih theih tura kha tu dang lai hi chuan an vang em em tawh a, an club an nghet em em a. Chuvang chuanin Pep te nih ngawt si loh chuan, Luis Enrique te nih ngawt si loh chuan Mikel Arteta thlak zo tur hi kei chuan ka va hre lutuk chuang lo. Chuvang chuanin Arsenal tan chuan champion lo pawh ni se thlak kha ri sa sang viau thei tho a, chutih rual chuan champion lo nih erawh chuan Ngaihtuah thui, ngaihtuahna chu thui ve duh khawp in ka ring. Ale, nia. Mikel Arteta i sawi dang han sum a hmang hnem ang reng khawp mai a. Chutih rual chuan chhia te han sawi tur kha ni lem lo van duai thin ang reng te pawh kan ti thei hial ang chu. Carragher sawi ang deuh khanin February thla table a hmanna hruai chuan champion tlang theng te pawh an ti zui ta kha nia. Eng pawh chu ni se, kumin season an che tha a, line tinah sawi tang khan tha em em a, tar lai lam phei chu Season kal mek a tha ber a ni hial ang em aw tih theih khawp a ni. An champion lo ni erawh chuan Arteta dinhmun kha chiang lo chho ve dawn a ni. Khami bik kha kalsan ta e tun ṭuma kan zawhna tawp ber han ni tawh ta se. Liverpool leh Chelsea inkhel result ah han lut chho ta ila zarah train ṭan ta ila goal hnih goal khat a ni a. Brazil player Premier League goal khung thei naupang ber te pawh kan hmu a, Estevao Willian goal ṭha bik a rawn khung a ni a, chulai chu Khami khelh hma, khami game match day hma kha chuan Liverpool kha hmahruaitu an ni a, hmahruaitu team tiin han sawi ta ila. rawn hneh thei a kha nia Chelsea team kha pasarihna an lo mek a, tin Arsenal team hmahruaitu thara kha point ngain an phak lo a, chulai chuan ni hi champion contender ah hian kan hrut tel thei em? Champion thei chu ni vek a chhiar khawp dan chuan entirna United te pawh champion duh a kan sawi duh chuan champion chance a lo awm e te chu kan ti thei a, a khati khan an ta. Amaherawhchu a reality ah chuan i enge ni champion a rin ngawih ngawih kan han nei ah kha chuan a hma ka sawi ang khan Arsenal a ni ang a, Manchester City a ni ang a, Liverpool a ni ang. Mahse tuna kan han sawi leh tur chiah Chelsea hi chu chumi pawn chiah chu an ta a ni. An champion thei lo e ka ti lo a, amaherawhchu an champion kha tiang ho ai khan ka ring lo zawk tiin an ta a ni. A chhan chu an consistent lo, an ngel nghet lo. Khel that ni leh khel that lo ni an nei a, chu bakah chuan an player rin rawl te an la naupang bawk a. Chuan player thar an tam bawk a, insik sawi ah khan hei nghet chauh a kha la awm lo ta a ni. Entir nan a hma Arsenal a kan han sawi Saliba leh Gabriel ang khan an defender te hi kan sawi ve thei tih ang chi te chi hrang hrang kha a awm a, amaherawh chu lawmna tur chu a awm ta a ni. Chu lawmna tur chu nghet charh lai kha chu a awm ve tho mai. Chu chu midfield ah hian Caicedo leh Enzo te chu an tha khawp mai a, Palmer a dam leh phei chuan helai hi chu va khawng dawn mang e aw tih lai tur kha chu rilru chuan a awm ta a ni. Caicedo goal van pet a, goal mawi dan leh a kawh that dan kha laia an a tir lama an press that a, a laia aw space awm a ih an shot a kha chu that thlawt a ni. Chutih rual chuan ih engtir nan goal an chhuah leh ta tlat mai a, chu chu enge tactical battle tam tak kha a awm a, right lam atang khan a rawn nawr ta, suppose lai kha ah enge half time ah Florian Wirtz a rawn duh khan Conor Bradley chhuak ta, right back an awm ve leh ta, a sir tanga han nawr khan a rawn goal ta, chu chu Alexander Isak kha touch a kha mawi khawp mai a, touch a kha mawi a, touch a ama tum a nih chuan ama control tura pe tum leh a nih chuan a mawi miah lo a, a ti nasa tina a ni lo mahse pass a tum a nih chuan a tum turah ka ngai a, a tum a nih chuan mawi ngang mai a kha kha chu a tha a, mawi pawh mawi a goal kha pawh kha finish tha bawk a. Chuan mahse chu aia pawi leh chu aia mawi team anga mawi leh team anga tha zawk chu Chelsea goal khan ta a ni. Chu chu aw Chelsea Chelsea khan enge ding lampang a enge an mahni chuan vei lampang ning chu maw Liverpool ding lampang han nawr nasa ta right back an right back Conor Bradley ram a nih pawn khalamah han nawr nasa chuan englo ah Szoboszlai a tek ve bawk avang khan khalamah han nawr ve tho bawk a chulai a a innawr a a tawp a thlen dan lai tak kha kei Liverpool chu a pawi ka tih pui lai chu an ta a ni. A chhan chu mihring kha inhnawh hnem a ni. Szoboszlai a awm a, chu chu lo dah ta ila. Enzo a awm ta a ni, Jones a awm bawk ta, chuan Gravenberch a awm bawk ta a ni. Pathum thawt an awm ta a ni. Eng ka tih Enzo ka tih Endo, Endo a awm ta, Endo an ta. Chuan chutah chuan Enzo khan ball a chang ta a ni. Enzo an ball a chang ta, Cucurella kha a awm ta a ni. Khami kha awmzia chu dep an ti ta, hemi a lo vengtu kha, khami a karah khan kua hi awm tur a ni miah lo a ni. Kua awm tur a ni miah lo. Tunge tisual kan tih chuan Endo leh Szoboszlai inkarah khan kua ah khan chuan kua kha awm chuan ball kha tah khan a penetrate ta chulai sirah chuan Cucurella tlan leh tura kha Gravenberch ah khan dang tur an ta a ni. Gravenberch khan dang ngei ngei tur a ni. Amah khaw khan a kal tur an ta. Chuvang chuan chu ai hma chuan Endo leh Szoboszlai khalai khan a kua kha an ti phui a Jones a te khan a kua khan ti phui mai tur khan ta a ni. A kua laia kha penetration pass a kal lo tur kha. Chu chu an kal ta si a, chuvang chuan kha kha chu top team defending ah kei chuan ka chhal lo hrim hrim. Khati zat player hnawh si a khati Cucurella te han tlang tir kha chu a dik lo hrim hrim. Entir nan Mbappe te pace chak lutuk in a rawn tlang kha chu thuhran ni se, mahse Cucurella chu player fing a ni ta a ni. Chuan football ah chuan engpawh ni se a chhak lama thawn chhoh kha me far post a thawn chhoh pawp kha a simple ber leh enge basic principle a ni mai a. Chu chu an thawn chho a, Estevao lo awm a, a lo pet tha ve bawk a. Chulai te chu kan hmuh chu ni tan. Chuvang chuan kha chu Chelsea tan lawmna tham. Chuan heta i zawhna khan let ta ila, Chelsea nih enge Liverpool champion ring kai an hne chuan enge champion ring kai an nih lo ang tih kha heta zawhna rawn awm chun ta a ni. Amaherawh chu khalai kha chu i hun kan nei ngah tawh lo. Khati zawh kha chuan chhang vek lo mahse khami an hneh thei vang tak chuan inrintawk nan neia an kal tluan chuan Chelsea pawh engin champion thei lo ang. Club World Cup alawm. Club World Cup champion alawm an ni. Mahse, chu chu ti hian kan chhang a, Club World Cup ah chuan knockout a ni. Hei hi knockout a ni lo. Knockout ah chuan consistent lo pawn khami match match hnih thum a tiang quarter final tawh chuan quarter final i luh chu a nge ning last 16 atang chhiat ta ila. Last 16 atang i luh chuan match li ah i van nei chiah chiah chuan i champion. Mahse league ah chuan ni ve lo. Match li ni lo. Team te nau a niin chak a ngai, team lian a niin chak a ngai. Draw hun a awm, chak hun a awm, chak lo a thiang lo ang chi kha lo ni ta se. Chelsea chu tihsual an ngah kha tih angah khan. Chuvang chuan. Khatiang deuhah khan Chelsea hi an la mature tawk lo ah ka ngai a, an midfield lai ni loin. Hetiang an an keeper Sanchez thleng hian i enge Club World Cup ah chuan best goalkeeper a ni, keeper tha tak a ni. Amaherawhchu chu a chang chuan keeper tha lutuk lo a ni. Khatiang deuh khan a a che sawn ve thin a. Chutiangah chuan entirna Reece James-a a thiam em em, a a che vel a mawi si, winger ang mai a ball khawih dik a ni. Mahse a inhliam leh thin. Hei khatianga khawi emaw kha sawi tur kha tam sawi vek ta lo ta ila chuvang chuan a tawpna ka sawi duh chu Chelsea chu champion rinkai contender a ka rin ber zing pathum Group A ah khan ka dah lo. Group B an awm. Ale ngaihdan hrang hrang kha awm thei a. TP lamah lut chho ve leh ta ila Liverpool bik ang zawng khan an sawi ta ila kuminah hei an Season tirah kha chuanin an champion mai ang a kha kan ti leh a, an chak trawk trawk a, khel that lo nia pawh chak zel kan ti chi kha nia, slot-a pawh kan han fak viau mai erawh chu hei tun hnaiah chuanin an che tha lo tila kan sawi sual lo ang a, UEFA Champions League nen phei chuanin game thum a zawnin an chak lo thawt mai nia, a chulai chu zawhna kha awm hrang tam tak kha awm thei a, mai erawh chu zawhna pahniangin han siam ta ila, Kumin bikah hianin tuna an chet dan ang an chet hianin champion no mawi an chawi lo mai ngem. Chuvangah chuan Slot-a hi sawisel a tawk nasa khawp mai a, a dawi ti pawl te pawh an awm a, chulai chu nge kan ngaihdan lek kha inkhelah khan a dawi vang a chak lo ti pawl te pawh an awm a. Nia, match thum a zawn a chak loh kha chu han thiam lo nia, chu chu ka hmuh dan nia. Tin, tun season Liverpool khel hrim hrim tun hnai match thum an tlawmna pawh ni loin tun season-a an khel tawh chin hrim hrim a zawng zawng ka en hian Arsenal laka an khelh kha an solid tum ber a ni ngem aw tih lai kha ka hmuh dan a bakah chuan Liverpool hian champion an phu lo an khel ka hmuh danin champion tur khawpin season tluana thlasawm thlakua thlasawm vel chhunga tha mar taka khela champion ho mawi chawi phui an khel lo chumi lana chu an tlar hnung a phui lo a an ti phui thei ngai lo hrim hrim a tawp an tuar ta a an chak season tir lama chak pawha kan en chuan minute 80 hnu lamah khan an chak deuh zar zar a ni 90 plus ah te Chutiang chutiang chu ni chungin goal an chhuah leh thin a, Bournemouth laka atangin an match day khatna atangin Premier League ah pawh goal an chhuah a, Palace lakah FA Community Shield ah pawh an hum zo lo va. Chuan an chhuah zar zar a, an la tuar ang a, an tih chak zel mahse la an tuar ta nge nge tunhnai chuan match thum an tlawm ta nge nge a. An tlawm chhan bul pakhat chu an tlarhnung tih phui loh kha a chhan langsar pakhat chu a ni a. Mahse tunei rawn sawi tel ang khan Arne Slot a dawi tih tawngkama hi nia tam khawp mai a, thlir dan a zir a ni anga I Arne Slot chu Jurgen Klopp aiin point thum hlawh chhuak turin a fimkhur a, chu chuan a ti dawi. Chu chu ka hmuh dan nia. Jurgen Klopp kha chu a fimkhur lo ni miah lo mahse ani kha chuan inkhel hmuhnawm attacking kha attacking game nasa zawka hmang chungin point thum sual sual chhuah tum a. Arne Slot chuan goal a khung tawh a, goal khat emaw goal hnih margin a hma hruai tawh chuan hun a en vang vang a defensive game a khel thuai. Awmzia chu a in ang lo a ni kha lai kha. Arne Slot chu a fimkhurna hian a ti dawih thin niin ka hria a, chu chu a pawi lai a ni a. Amaherawh chu tun season ah chu chu a pawi ber Arne Slot a dawih leh an tlar hnung pawp leh tih bawr vela kha kei tukumina Liverpool chet fuh loh beisei an phak loh chhan tuna khelh tawh chinah a pawi ka tihpui ber a ni lo. A pawi ka tihpui ber lai chu Arne Slot hian Player quality sang lutuk heti zat a lei a, a hmang thiam lo rei lutuk hi, an form a phawk chhuak lo rei lutuk hi an an tuar ber niin ka hria. Arne Slot bik a hi a ti fuh lo na hi a tam in ka hria, man management ah hian a la ti fuh lo. Chuan a player te quality hi a system ah hian tuna player thar te hian a la duh nghet tawk lo. Chu chu tuna October an kai tawh a nia, nipui laia lei a nia. Tunah October an kai tawh a, match Premier League aw Premier League match engzat nge an khel tawh a, inbuatsaih nan match engzat nge an khel tawh a, cup competition dang nen chuvang chuanin hetiang tur hi chu ni lo tih lai hi kei ka rilru a awm a. Pakhat chiah ka rawn belh duh chu pakhat chiah pahnih zawk nen pakhat chu Ekitiki kha chuan ngati nge kawr a phelh kawr a phelh ama duh thu ngeiin a suspend ang a ngai ta ila chuvang chuan Khalai khan awmzia chu slot B kha maw pu bik thei ni lo. Ti lai khan a pahnihna kha chu dang leh deuh a. Chelsea leh Arsenal inkhel kha kan ring dik a. A ka ti Chelsea leh Liverpool kha 2-1 kha ka ring dik a kan vengah chuan. Chuan a khami an han pawh fuh pawh khan ka la ring dik leh a. An pawh fuh khan a chhan chu a ring dik kha kan awm teuh a. 2-1 kha chu hei mi nawlpui rin hei kan rin thiam vang pawh ni loin mi nawl hmun ni ah khan ka ring dik a. Lo dawng lo pakhat ah kha chuan an pawt fuh chiah number 5 a nia tia tluang a under 14 Mizoram Subroto champion hmasa ber team a mi kha ta 5 a rawn tia tluang ah thank you kan tia chuan ka lo ni tak tak a ka hming kha a rawn pawt a chuan ring dik nawn a nih chu lawmman chu ka dawng tih lai te kha ka rawn bel nge lawmman chu hriat a va chak zan hi chu nia kha mi tum khan pakhat zanga zawk ah khan ka dawng ta lo a ni van duai zawk ang a maw. Awle, nia, sawi tur a tam khawp mai a, kar leh lamah pawh tiang hian kan rawn hrut chho leng a, Mizoram Premier League te pawh a lehpekah chuan semi final lut te pawh a chiang chho thei turah han beisei ta ila tin, relegation play off kan han tiang chi te pawh chiang chho kuar tawh dawn a ni. Friday kan rawn thut chuanin round khat a zo ang a, round hnihna han khel leh tawh bawk ang a, chulai chu result ni ngah ni mi kha kan hre hman ang a, zirtawp ni mi kha tlemin Kan hre hman lo deuh dawn tihna a ni thung a, amaherawh chu enga pawh chu ni ta se, khami result chin atang khanin semi te, tin play-off leh relegation te kha chu chiang tawh tur a ngaih a ni a, chulai te pawh chu kan rawn sawi hauh leh dawn a ni. Tin, international break lai te a ni bawk a, khang kha kan rawn sawi chho leh viau ang a, tin kar tawp a lehpek inkhel tur Liverpool leh United ang chi te pawh kan hrut thui tur a han ngai ta ila tha ang e. Awle, thlirtute, a hun ngai kan hmu leh theuh dawn nia.